Vawiin hi April ni 21, 2025 thawhtan ni a ni a, zpm sorkar chuan thingtlang lam kan unaute harsatna hriain vawiin April ni 21 atang hian sawhthing an leisak tan leh dawn niin kan lo hria a, Kan va lawmpui em? Chutih rualin ruah tui a tla tan chu a ni der a, an sawhthing a chawr tan der tawh bawk si a. Sorkar hian a hmanhmawh theih angin sawhthing lei hi kalpui chur chur tawh se kan va duhpui em? Ka sawi uarah min lo ngaihsak lo ula, thenkhat phei chu an tap lo chauh tawh a ni. Awle, kan thupui ber Sakawr tui chhun kawng siamah buk lut leng aw, Pu Lianhmingthanga ZK Biker-in a hmuna a tlawhna leh a thusawi te chu kan rawn dah tawh kha. Sakawr tui chhun NGO ten CM an hmuh thu leh enge thleng ta zel tih chu tunah hian thlirin kan ngaithla ho leh dawn a ni. Chumi zawhah ZPM-in State Project Monitoring Committee Secretary atanga an ban tak Pu Ruata Sailo leh Pu Hriata Changte nena An titi ngaihnawm leh beng ti var tak chu kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Anni ho hi Kulhpawn Monitoring Committee an ni e. Awle, tunah Sakawr Tuichhun NGO ten CM an hmuh chungchangah Pu Lianhmingthanga ZK Biker-in enge a rawn sawi le i han ngaithla teh ang. Awle, kan thupuiah lut tawh ngaw. Hei kan hriat theuh angin tunlaia Sakawr Tuichhun kawng siam hna tha lo lai eng emaw zat chu Kulh pawn monitoring in kan rawn cover tawh thin a, hna hi a vain a chhe vek kan ti lova, a chhe lai te erawh kan Chief Minister pu duh a duh angin kan rawn ti viral mai a ni. Chief Minister thu anga ti kan nih chu. Amaherawh chu hetianga kan lo monitor hi duh lovin zpm General Headquarters chuan press release belhchian dawn lo zet an siam a, social media ah zpm party ho leh bialtu mla TBC Lalvenchhunga leh Local Council te chu rawn insawi mam an tum a ni. Tin kha zpm General Headquarters PR kan react na kha YouTube ah kan rawn dah leh tawh bawk a. Engpawh ni se Sakawr Tuichhun kawng siam hna hi contractor lem lam tangin an mla leh Local Council Chairman te hian sawimam tum viau thin mahsela a khaw mipui te a bik takin kawngpui ana cheng te hi a that leh that lo chu a hre chiang ber tu te an ni. Cement hna reng reng chu kan hriat theuh angin tha tur chuan tui pek that an ngai em em a, chu chu curing an ti a ni. Nimahsela, sakawr tui chhun kawng siam rigid pavement hi a khawtlang mipuite min hrilh dan chuan contractor lem hian tui hi a pe tha lo em em a, tui indaih lo chung chungin kawng ana chengte hian an theih ang angin an lo theh ve thet thet chauh a ni. Kan zuk monitor changte pawh hian veng mipuite kan kawm fo va, an lungawi mawlh lo a ni. Kan video hmasa lamah anmahni sawi ngei te pawh kan rawn pholan nual tawh kha. Hetiang hi sakawr tui chhun kawng siam dinhmun a nih avangin veng mipuite pawhin tlawh fo turin min ngen thin a. Hetiang hian min rawn ngaihven sak lovin social media ah tlang au lo ni ula chuan a chhe telh telh ang a. Nimahsela hetia in au chhuak hian thui tak kawng ro a sut kan beisei tlat a ni. Min titute pawh kan tawng fo va, tin phone ah te pawh zuk tlawh leh zauh zauh tura min ngen te pawh an awm a ni. Tunah chuan a hma lama kan la sawi ngai loh kan sawi ang a, chu chu sakawr tui chhun kawng siam hi a tha lo a ni tih a chian em em na chu UIMA hruaitute, Local Council, MHEP leh MUP, All NGO hruaituten Chief Minister pawh an lo hmu hial tawh a ni. Kumin 2025 April ni kua nilai ni khan Sakawr tui chhun UIMA hruaitute leh Local Council te leh MHEP hruaitute chuan Chief Minister an hmu a ni. MUP hruaitute erawh chu upat tawh em vang a ni nge, kal ve thei lo mahse an hming erawh chu an sign a ni. Hetia sakawr tui chhun khawtlang hruaitu ten Chief Minister an han hmuh hial a chhan hi kawng siam danah an lungawi thei ngang lova, tha an ti lo a ni. Hetiang mai maia siam chhun zawm zel ai chuan kawng siam hi ti tawp mai se ti hialin All NGO leh Local Council hian CM an hmu a ni. Ka sawi nawn leh ang. He sakawr tui chhun kawng siam hna hi tha an tih loh em avangin sakawr tui chhun Local Council leh NGO hrang hrang hruaitute chuan kumin 2025 April ni kua ni lai ni khan Chief Minister an hmu. Hetah hian Pu Dua chuan hetia kawng siam laklawh lai han tih tawp ringawt mai chu buaithlak a ti a, chuvangin. ENC, PWD hmu turin thurawn a lo pe a ni. Amaherawh chu khatia Local Council, yma leh ngo te nen khawtlang thatna tura hma an lak ho dial dial laia thawk leh khata a phatsan zawng leh a kalh zawnga Local Council Chairman a che leh ta thut mai hi Sakawrtuichhun ngo te hi a bar a khaih viauin hriatthiam harsa an tih viau pawh a rinawm a. Tin he kawng siam quality hre chiang bertu khawtlang mipuite ngaihdan pawh a nih a rinawm loh viau a ni. Kan zavai kan hriat theuh angin Mizo Kristian a inchhal ho politics khelh dan te hi an tenawm thin khawp a. Sum leh ther hlo i lo hmangin an inlei zung zung a, khatia sakawr tui chhun khawtlang hruaitu ten lungrual taka sakawr tui chhun kawng thatna tur duh a CM an hmuh hnu lawk a, Local Council a hma lawk a Kawng siam hna a lungawi lo. An han lungawi thar leh thut a, hna tha lo an tih kha tha an han ti leh thar thut a, a thawktu contractor lem lamah an tang leh thut si hi thil mak a tling a ni. Tichuan, Local Council Chairman hian an sawi mam leh ta vel mai mai a, chu chu zpm Party YouTube channel ah te pawh an han post ta vel a nih kha. Kan chhangchhe nawin kan chiang kuang lo viau a ni. Hetia Sakawrtui chhun ngo hrang hrang hruaitute kalh zawnga Local Council Chairman an che leh thut hi a chhan eng nge niang? Sum ther hlo eng ber nge niang? Nge ni, Sakawrtui chhun bialtu mla hian Local Council Chairman hi a rukin a lo lei hman reng em ni? Nge contractor lem hian sum a pe zawk em ni? Engzat nge pek ang? Heng zawng zawng hi ngaihtuah tham a tling a ni. YouTube a zpm General Headquarters Press Release ka rawn react naah khan Sakawrtui chhung Local Council hi zpm Local Council tiin ka rawn sawi zauh a, nimahsela zpm Local Council ni lovin Congress leh mnf thawk ho Local Council a lo ni zawk leh nghal a, a mak tulh tulh mai. Engpawh nise kalphung tharah hi chuan Thil fair lo lutuk leh thil dik lo apiang hi zpm ho tih tura dah zelna a len tawh avangin kan lo hre sual palh a ni e ti tawh mai ang aw. Mnf Local Council Chairman in zpm Local Council Chairman sawi awm tak a sawi miau mai si a. Sakawr tuichhun hian Opposition Local Council mnf leh Congress tangkawp an nei a. Anni hi opposition an ni bawk nen khawtlangin kawng tha an neih theih nan theihtawp chhuah tur an nih laiin Ruling lam contractor lem lama an tang leh thut mai si hi a mak em em a ni. Kawng hi a that theih nana na taka sorkar leh department leh contractor lem hi nawr tur an ni a. Nimahsela kawng siam hna tha lova lungawi lo, thawk leh khata lungawi thut contractor lem lama an han pakai leh thut hian ngaihtuahna a ti thui a. Sawitu ang khan bialtu mla hian a lo lei hman nge contractor lem hian sumin a vawm zawk tih zawhna a siam loh theih lo a ni. He thil thleng atanga han teh hian Sakawrtui chhun bialtu mla leh Local Council hian Sakawrtui chhun mipuite hi nge an duhsak zawk he contractor lem hi? Hei pawh hi zawhna pawimawh lutuk a ni. Bialtu mla leh Sakawrtui chhun Local Council Chairman hian Sakawrtui chhun hi an hmangaih tak tak a nih chuan hna tha lo chung chung chulmam phet tum hi A tul ber em ni? Awle hetiang a lo nih takah rau rau chuan sakawr tui chhun mipuite he thu hi kan chah law law teh ang che u. Tuna in mla leh in local council te kha vote tawh reh reh suh u. An hmangaih miah lo cheu a nih kha. Thuneihna an chan theihna an hmang tangkai mai mai cheu a ni. Hmanrua ah mai mai an hmang cheu a ni tih hi a lang vek tawh a ni lawm ni? Ka thuchah cheu hi mimal inbeihna a ni lova, party inbeihna a ni hek lo. System dik lo leh hna tha lo beihna a ni zawk tih hi min lo hriatsak dawn nia. Party inbeihna tih turin eng party mi mah ka ni ve lo. Mla nih tum pawh ka ni ve lo, duh pawh ka duh bawk hek lo. Tin, politics hi ka khel ve lo hrim hrim. Pathian tirh Zoram tlang au mai ka ni. Tin, Pathian thuin kan ram leh hnam tan ka au zel bawk ang. Chuvangin party mi ho sawi aiin ka sawi hi ring zawk rawh u. Veng dawh thei tak in nihna kha chung tlak nan cho an hmang a nih hi. Pawi ka tihpui khawp mai cho. Chuvangin tuna in mla leh in local council te kha vote tlak an ni tawh lo tih hria ula, Sakawrtui chhun khawtlang hmangaih tak tak tu mi tha deuh mla leh local council in la nei mai ang. Duh ang chuan party mi hrim hrim ni tawh lo sela, party leh party mi reng reng tumah rintlak an awm lo. Ram leh hnam thatna tur aia party leh mahni thatna tur ngaihtuah vek, hmangaihtu der vek an ni. He thu hi. Sakawrtuichhun mipuite duhsak takin ka chah cheu a ni. Tin, Sakawrtuichhun mipuite ka chah hi Zoram pum tan pawha ka chah a ni nghal bawk. Sakawrtuichhun thil thleng hi Zoram zekhelna a ni. Mipuite i harh ang u. Tin, a ni le, he Sakawrtuichhun kawng siam hnaah hian khawiah nge Mizoram State Project Monitoring Committee hi an awm reng reng? Nge Opposition ho hna chauh an monitor a, Ruling lam hna an monitor ve ngai lo vem ni? Tin khawiah nge strict taka huisil hamtu tur an sawi val upa council te kha an awm? Tin an sawi vul chuk super CM hnachhia ti viral zel tura min chah a, action an lo lak zel tur thu sawitu kha khawiah nge awm? Tin engineer Ruata Sailo hi project monitoring secretary atang khan lo ban lo se, lo la awm reng se, sakawr tuichhun kawng siam hi hetiang dinhmunah hian a ding angem? Zawhna kan ngah hle a ni. Sakawr tui chhun kawng siam hna en dik tu tur chu technical mi PWD an ni lovem ni? Design leh estimate ang chiah thawh a nih leh nih loh te, a nih tur ang takin tha taka tui pek, curing, a nih leh nih loh te thlengin PWD engineer te hian thu an nei tur a ni lawm ni? Engatinge he sakawr tui chhun kawng siam en dikna ah hian technical lam thil engmah hre ve lo bialtu mla leh Local Council Chairman te an tawng zuah zuah laia PWD lam mithiam an ngawih tir tlat. Technical mite ka an hup sak em ni? Sakawr tui chhun kawng siam ah hian Engineer te thu nge lal zawk contractor lem thu zawhna a tam a ni zawhna a tam lutuk. Chutah technical thil pawimawh tak tak RTI-a zawh tur kan la nei nual a nia. Video hmasa lama kan rawn sawi tawh ang khan kawng hi a chhe vek kan ti lo. A tha lai te pawh a awm. A chhe vek lo tih kan sawi nawn leh. Nimahsela kan Chief Minister in min chah angin hla tha lo lai kan rawn ti viral mai zawk a ni kan ti tawh kha. Tin, kulh pawn monitoring hian hna hi an tan hma daih tawh atangin kan zuk thli thlai fo va. A hmun a cheng, a khawtlang mi tumah in kawng siam hi an fak lo. Tui an pek that loh zia hlir a ni, min lo hrilh thin ni. Tin kan Chief Minister hian hnachhia chu ti viral zel turin min chah a nih kha. Tin, kha bakah khan contract hna chungchangah bawk Pu Duha thil sawi pawimawh tak a awm a. Chu chu tuna sakawr tui chhun kawng siam Departmental Works lem nen hian inkungkaihna thuk tak an neih hmel riau mai a, chu chu i lo thlir leh lawk ang u. Sorkar chanchhe sa ranin contractor te duhsak ranin contractor te hlawkna chu tem ve duhna avangin chantlan duhna avangin contractor lamah supplier lamah officer tam tak kan tang thin. Hei tawp rawh se. Kan sorkar hnuah Contractor lam hamthatna rawngkai agreement siam an awm chuan action kan la dawn. Hei hi a reh hmak tur. Awle, kan CM Pu Dua thusawi hi tha tak a ni, tha tak. Full support ka pe a ni. A sawi ang hian tuna sakawr tui chhun kawng siamna ah pawh hian contractor lem lam tang tlat an awm niin a hriat. Pu Dua sawi ang hian sakawr tui chhun kawng siamna ah hian Contractor hlawkna chu tem ve duh an awm niin a lang ta tlat. Pu Duha sawi ang hian a hlawkna chantlan duhna avangin contractor lem lam atang an awm tlat niin a hriat. Kan Chief Minister sawi ang hian contractor duhsak ranin em ni sakawr tui chhun kawng siam hna tha lo hi sawi mam tuma bialtu mla hian tan a khawh nasat em em. Man tang a lo tel tam viau em ni? Engzat percent chiah nge ei ve ang? 5% em ni? 10% em ni tih thlengin ngaihtuahna a awm lo thei ta lo a nih hi. A ei kan ti lo, ngaihtuahna a awm lo thei lo kan ti mai ni. Heti taka he hnathawh tha lo chul mam tuma bialtu mla a phusa chiam mai hian ngaih a ti tha lo a ni. Inthlanna senso hmuh let lehna chance melh vang a ni angem tih thlengin ngaihtuahna a vak vel ruai ruai a nih hi. Heti tak maia bialtu mla lo phusak dan hi a sakawr tui chhun khawtlang mipui lam tang zawng chu ni sela chuan a ngaihṭhat thla khawp ang, a ropui anga a lawmawm bawk ang nimahsela khawtlang hruaitute pawh lungawi lova Chief Minister ber pawh an hmuh tawh laia contractor lam side lutuk hi chu ngaih a ṭha thei mawlh lo a ni. Bialtu mla chuan contractor hlawkna tur aiin amah vote tlingtu khawtlang mipuite thatna tur a ngai pawimawh zawk tur a ni lawm ni? Ngun takin lo ngaihtuah ve teh u, a ngaihthat thlak miah lo a ni. Mimala inbeih hi ka tih ngai loh, ka duh ngai miah loh a ni. Thuthlung lamah pawh, Pathian thu ah pawh mimala inbeih hi ka duh lo. Kalphungah, system ah thuthlungah inbeih tur, mimal nunah ni lovin. Chutih rualin. Sakawrtuichhun bialtu mla hi Prism hun lai leh Opposition an nih lai pawh a ram tana thil dik leh thil tha duh em em a mi ngaih a ni. Nimahsela an han ruling ve meuh erawh chuan va tawk dang ang lek an lo ni em ni tiin mipuite kan inzawt lo thei lo a nih hi. Inbeihna ni lovin tunah hian ngenna ka sawi duh. Prism atang tawh a corruption leh thil dik lo do ngam huaisen thin tak Sakawr Tuichhun bialtu mla hian he Sakawr Tuichhun kawng siam hna quality ai mahin he Sakawr Tuichhun kawng siamtu hna hmuh dan system a hnar hi a dik em tih te hi en dik hmasa ngam sela tiin ka ngen a ni. He kawng siam hna thawktu hi register contractor a ni ang. Hetiang hna pawimawh lutuk thawk tur hian contractor licence a nei reng em? Qualification leh experience a nei em? Engti tih a he contract hna hi Thawk ve ringawt nge a nih? Dan ang thlapa he hna hi hmu a ni em? Dan ang thlapin he hna hi a thawh a ni em? Kalphung thar nen a inmil em tih te thleng hian en dik hmasa ngam se la. Chumi zawh chuan hna quality hi en dik leh chauh zawk se. Chu chu thil tih dan tur dik tak kalphung thar dik a ni ngei ang. Chu chu Sakawr Tuichhun bialtu mla hi a ngenin ka ngen a ni. Engpawh ni se heng Central yma tih te, MZP tih te, Prism emaw NGO hrim hrim politics khelh nana hmang ho lakah hian mipuite kan fimkhur a ngai ni. Chin dawk lak te an nei leh nghal a, sumdawna politics vek a ni. Pa berh te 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 pawh hi reilo te an thau kung kung zel. Kan Chief Minister Tuna Pu Dua thusawi tawite tha zet kan ngaihthlak ta kha han tui hnih lawk ila. Khawtlang mipuite tana tha tur leh ram leh hnam tana tha tur aia contractor te hlawkna tur duhsak zawk officer, party mi leh politician ho hi Zoram hmelma hmangaihtu der an ni. Kan Chief Minister tuna Pu Dua thusawi tawite tha zet kan ngaihthlak ta kha han tui hnih lawk ila. Khawtlang mipuite tana tha tur leh ram leh hnam tana tha tur aia contractor te hlawkna tur duhsak zawk officer, party mi leh politician ho hi Zoram hmelma hmangaihtu der an ni. Chuvangin sa i puan sinna zawng te pawh hi chinghne beram vun sin lek an lo ni thei bawk tih i hria ang u. Ninevi challenge kan ti a, chumi awmzia chu Ninevi tih ang khan kan ti ve thei tihna emaw, Ninevi tih aia ropui zawk khan kan ti thei tihna emaw a ni. Ninevi kha chuan an lal ber atanga an ran thlengin sa i puan sinin an sim asin. An sim tak tak, chuvangin tuman an deu sawh lo. Ninevi challenge khan enga ti nge mi tam tak deu sawh a hlawh kan tih chuan simna hmuh tur a awm ve tlat lo a ni. Lammualah sa i puan sinin kan tawngtai a, nimahsela sim a hnekin open tender lem leh departmental works lem leh supervisor lem te a pung hluai zawk, sual an ti pung lek a ni. Amosa Bungli Changli-ah Bethel-ah chuan lo kal ula, bawh chhe rawh u. Gilgal-ah chuan lo kal ula, bawh chhiatna ti pung rawh u a tih ang khan Lammuala kan Nineveh challenge kha chu sual ti pung lek kan ni. ZPM kan sorkar chuan contractor in contract hna a thawk leng ti dur dur mah se, tunah pawh contractor ni lo contract hna thawh vangin kan buai luai luai a ni alawm ni. Khawnge simna chu? Pathianin Zoram hi a tak taka sim turin min duh. Zoram hi Pathianin min ko mek a ni. Simna nun nen i chhang ang u. Kan Lalpa Isua pawhin sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e tih kha. Heng open tender lem te, Departmental works lem te, supervisor lem te, contractor ni lo contract thawh te, heng zawng zawng hi ring lo mi vai ho pawhin an tih duh loh, an tih ngai loh a ni, dan angin an ti mai. Keini Mizo, Kristian inti te tan lek phei chuan a tih a tih chi hi a ni lo hrim hrim. Sim ang u, sim ang u, chuti lo chuan Pathian Lalramah kan lut hauh lo vang. Kei pawh ka bang bik lo ka tih fo kha mi tha ka ni lo, Kohhran leh khawtlanga hming thatna pawh nei lo, sual kawng lo zawh ve hrep tawh, lock up leh jail bang pawh zut tawh, mi sual dam leh mai ka ni, chhuan tur engmah ka nei lo, nangni aiin ka tha bik lo tih hrechiang bertu chu Lalpa leh kei hi kan ni. Restricted tender hnathawh pawh ka sim tawh, zu in ka sim tawh. Zuk leh hmuam thlengin ka sim. Nimahsela ka tha ka ti chuang hauh lo. Tichuan Pathianin min tir a, ka au ve mai a ni. Pathian Lalram hi a hnai tawh a ni. Harh ila, inti thianghlim ila, sim ang u. Kan ramah hian Krista Lalram kan din ngei ngei a ngai. Pathian chauh lal ber rawh se. Kan ram leh hnam tan hian eng party mah hi an tha lo. Congress, mnf, zpm an inang vek. Tin, political party system hrim hrim hi a tha lo, tu tan mah a tha lo, inchhung ka tan pawn a tha mi a lo heng. Nangmah tan pawn a tha chuang lo. Party mi ni mah la i tan a tha chuang lo. Kohhran tan pawn a tha lo. Ram leh hnam tan hian a tha lo. Party politics bawlhhlawh tak hian kan ram leh hnam hi a ei chhe mek tih hria ila mipuite i harh ang u. Pathian lo chu lal dang kan nei tur a ni lo. Zu leh ruihhlo aiin party politics hian kan ram hi a ei chhe daih tawh zawk tih hi i hria ang u. Ram leh hnam hi kan vei a ni a. Ram hi siam kan duh tak tak a nih chuan party politics tel miah lovin ni rawh se. Mahni tana ham thatna tur beisei let nei miah lovin ni rawh se. Mahni hmasiala tel lovin ni rawh se. Party politics hi ram siamna ni lovin ram tihchhiatna a ni zawk. Political party zawng zawng hi bum hmang vek, hmangaihtu der vek an ni. Mahni inhal ral chung zela Pathian lawm tlak leh Pathian duhzawng leh Pathian thu ang zel chauva kan kal hi Zoram siamna tur kawng awm chhun chu a ni. Mi tumahin Pathian thu lovin ram hi an siam dawn lo, anmahni dinhmun bak an siam ngai lo. Zoram hi harh lul tawh teh ang u. Tin, hei pawh hi i hria ang u. Hun thim lo thleng tur thim thuah hnihna hi A lo la thlen hman lo va, 20 28 ah khian kan la inthlang hman hlauh a ni a. Party sorkar bawk kan siam leh tho a nih chuan mipuite thiam loh liau liau a ni tawh ang. Kan inbum tir leh tihna a ni mai party sorkar thlak sek emaw, pawl thar din leh ringawt thin emaw pawh hi Zoram siam thatna tur a ni chuang lo, pawl pawl tih hian min ei chhe mek zawk a ni. He kan Zoram ar hmai tiat lekah hian mihring uihum zat lek kan cheng a. Kohhran pawl hrang hrang pawh za dawn lai kan awm a ni. Lalpa, Lalpa ti vek chung si hian kan inngeih hlawm der si lo. Kan inti kohhran mi em em ringawt mai a. Lalpa, Lalpa ti na zawng chu vanramah an lut lo vang a, ka Pa vana mi duh zawng titute chauh an lut ang, kan Lalpa Isuan a tih kha. Chuvangin Mizo Kristian ho kohhran bel tlat ho zingah hian Vanrama lut tur chu an tlem khawp ang. Pathian duh zawng titute chauh vanrama an lut dawn. Kan Lalpa hian a sawi sual hauh lo vang. Kohhran pawh hetiang mai mai kan nih si chuan political party te lek phei chu beisei a bo leh zual. Kei kei ti a lalna leh thuneihna inchuh luih luih vek an ni. An zia awm ve lai ber chu opposition an nih lai chauh hi ni mai. An han ruling chiah erawh chuan danglamna engmah an nei lo. Chuvangin kan political party ve ho hi chu opposition ah awm ngar ngar sela an tan leh Zoram tan hian a tha ber. Party system hi gospel camping ang a ni. Gospel camping pawh hi kan thatpui tawh lo, awmzia awm tawh lo. Nimahsela a thlakna tur dang kan nei si loh avangin kan la ti hram hram a nih hi, rah erawh a chhuah tawh lo. Chutiang bawkin political party pawh hi Zoram hian kan thatpui tawh lo. Kan chhiat telh telh hmain a thlakna tur system dik leh tha Pathian duhzawng kan ngaihtuah ngai tawh. Pathian lalna thuthlungah harh ni ila chuan democracy system hi hawisanin kan Lalpa Isua zirtirna angin ram rorelna dik kan nei daih tawh tur a nia, nimahsela kan harh mawlh si lo a nih hi. Ringtuten kan buaipui tur chu democracy ni lovin democrazy pawh ni bawk hek lovin kingdom a ni. Kingdom leh democracy hi inkalh tlat an ni. Kingdom chu Pathian lalna a ni a, democracy erawh chu mipui lalna a ni. Khawi nge kan duh zawk? Khawi nge ringtute thlan zawk tur chu? Inti Kristian ve em em chung si hian Pathian thu kan awi bawk si lo. Bible zirtirna kan zawm duh bawk si lo. Chhuan lam dawrawm te te kan siam kan siam a. Pathian thu aia political party thu leh Kohhran committee thu ngai pawimawh zawk kan tam em ai. Zoram hi chu a beidawn thlak a ni ti rawh u. Han sawi han sawi thin mah ila maw? Sim tak tak leh harh tak tak kan tum miau si loh avangin a solution kan ram damna tur awm chhun chu thim thuah hnihna hi a ni kan ti leh lo thei lo thin a ni. Pathianin ka zawl neite ram chhan rawh min ti a. Hmanlai kan hnam zawlneite hnena a thu dah kha humhalh tlat turin thu min pe a ni. Chuvangin ka chhan zel dawn. Kan ram leh hnam tana Pathianin min pek hmanlai kan hnam zawl nei ho khan Lalpa thu an keng a ni tih hi i hria ang u. Kan pawisak loh vaih chuan kan la chak lo vang. Lalpan he kan Zoram a tih tur te hi a zawl nei te hnenah khan a hriat tir a, a puan tir a ni. Khang hmanlai kan hnam zawl nei ho thu puan te kha kan pawm emaw pawm lo emaw a lo thleng dik zel. Tin, an hrilh lawk vanga lo thleng dik pawh a ni lo. Thil lo thleng tur Pathian a hriat tir an hrilh lawk zawk a ni. Zoram hi Lalpan min ko a ni kan tih fo kha. Presbyterian chauh min ko lo, Baptist chauh, UPC chauh min ko lo. A ram a ram a hnam a hnamin min ko a ni. Hun tharah khawngaihna chanchin tha ni tawh lovin Lalram chanchin tha puang turin Zoram sualna leh bawlhhlawhna hi a thian fai vek ang a, min ti thianghlim dawn a ni. Tichuan Zoram pum hi Krista Lalram a lo ni tawh ang a, party rorelna ni tawh lovin Zoram rorelna ah hian Pathian Lalram a lo thleng tawh ang. Chuvangin chu hun lo thleng tur atan chuan inbuatsaih ila, a hnai tawh, harh ang u, sim ang u, intithianghlim ang u. Zoramah hian Lalpan buh leh buh lem a thliar hrang dawn a ni. Min lo thlirtute pawhin lo hriat nual tawngin i Kulhpawn Monitoring Committee kan inti ve a, Pu Ruata, hei kan thianpa Pu Ruata Sailo hi nge kha State Project Monitoring Committee Secretary a nih zawk atanga rawn ban chhuah hnu mela an rawn an theh chhuah leh te mai ang aw. Ban ei theh lut lo a. Min ban. Aw ban ei theh lut lo va tarang khan midang an ruat tak avang khan i dim removal angin kan ngai a. Chuan chumi hnuah chuan kan ngaihtuah a Pu Ruata te Kenny te Pu Lianhminga te bik takin inkawm zual a frontman band ah khan chumi phenah chuan Mizoram mipui an awm a kan zingah tih kha kan sawi duh a. Vainia kan thianpa Lianhminga an chhungkua lamah programme an lo nei lawk avangin a rawn kal thei lo a, Lianhminga pawh awm sela sawi tur an ngah dawn nen a, tah chuan kulhpawn lai khi ka sawi lawk ngam maw Purun. Kulhpawn tih lo chhuahna chhan ber nia lang chu thawkhat lai kha i famkima Vairengte Vairengte mi kan chu tlawh tawh kha. Aw aw Vairengte Vice Vairengte VC President hlun kha khan a rawn sawi a, in thian za ho chet dan hi mipui chuan an lawm lo chu a, kulhpawn an theh chhuak chu a phar phar ho ang khan phar ho kulhpawn kulhpawn an dah a mahse a han a lo chho lo chho a i phar ho kha kulhpawn a anmahni zing pawh awm tura an duh loh an theh chhuah ho te kha an kan mipuiin an kan dem ho te kha khami kulh Kulh chhunga awm tur pawh an duh loh, phar ho an ten. Anmahni ang standard pawh pha lo. Anmahni anga polite ve thei lo. Thil pawh i a maw a tha lawm, tha lo an tih pawh tha lawm ti thei ve lo ho an ngaih. Society ah pawh nung tura fit lo ho an ngaih kha i min han teh khin a, famkim ah khan nihna lai pawh a awm a. Kei chu kan frank tlang a, kan duh loh kha chu duh lo, tha lo kha chu tha lo kan ti mai a. Marawh chu chutia Pu Ruata i Khami State Project Monitoring atanga a chhuah hnu khan hei hmuhkhawm thinah khan kha kha rilru khan lo lang a ni. Marawh chu phar ho kulh pawna an dah ho te kha nakinah chuan kha khawpui chhandamtu, hmelmah te laka chhandamtu tur kha lo nia. Chuvangin phur takin hming tak tak bawk an phuah chuang lo a, Society ka in register pawh a ni lo va, kulh pawn monitoring committee ang deuh khan mi rawn tih avang khan kha hming kha kan pu chho ta a ni tiraw. Tin, mi tam tak chuan khetia boruak an han nei chho hnu hian khami kulhpuan ho monitoring committee kha kan khuah pawh kan din ve duh, kan district an din ve duh tih te khan awm thin a ni. Mahse chu kan hrilhfiah a, a chutiang pawn lo thian za ho phur a ti mai mai kan ni a, nakinah a la remchan leh movement dang te lam awm ngaih a tul a ni leh kan la ti chho ang tih kha a ni ta. Chuan kulhpuan monitoring ah chuan min hriat angin Hei Pu Ruata hi kan hotupa ania, ani sual sutu ber ania, chuan Pu Lian hming a awm a, kei hi background deuh ah tlem in hnung deuh hlek ain ka awm a, tin mahni hnathawhna ah buai vek kan ni a, Pu Ruata nen chuan pensioner kan ni a, Pu Lian hming erawh chu chhungkaw pa tul taka eizawng a ni ve a. Chutah chuanin kan sawi duh lai taka chu tute nge tih lai khan Vina pawh ka rilru a lo awm chu Pu Ruata hianin President nih leh Treasurer leh Financial a kawp a. OB parukah khan pathum a kawp a, Lianhminga hi Secretary leh Assistant Secretary nih a kawp a. Kei chu Vice President, Vice President leh Adviser nih ka kawp thung a ni. Chung chung vela phuahchawp a kal nawk nawk a ni tih kha kan sawi duh phawt a. Chuvangin Engmah i nge ni party against emaw party duhsak zawng emaw nei lovin ram leh hnam thian Jehova veina kawngah kan hma kan la tih kan sawi duh a. Vini hian hei hmuhkhawmna hi pawimawh em em nia ka hriat lai taka chu Pu Ralpan lo sawi anga keini thian zaho kan inhmuh khawm a kan hmalak dun chhan hi system system kal dik lo kal dik sela tih a ni a. Tin mi tam tak chuan heng mi ho hian an tum chu eng dang a ni lo. I lian hmingah hian lian hming contractor a ni thin a ven a maw? Chuan contractor te pawh a thawk a tunlai phei chuan sawi danin restricted tender te pawh lo ti ve hrep tawh a. Chiaphuam te pawh lo ti ve tawh a, chuvangin Pu Lianhminga hi a maw mimal te te pawn Pu Lianhminga ni maw kei ka nia maw Pu Ruata maw mimal fel fai kan ni bik lo. Marawh chu min min turtu awm avanga he ram leh hnam tan hian enge kan tih ve thei ang tia i common interest nei system siam dik tum kan ni tih kha pawimawh a. Chuvangin tuna. Keini nak kan lo tawrh a, ram in a that phah hlauh kha chuan kha kan lawm tawk a, mahse keinin kan tawrh a, ram in a tawrh bawk kha chu a awmzia chu a awm lo va. Tuna tuna Pu Raja Sawi changkang em em lai chu i hmangaih tun hmangaih te tan a tawrh a ngai teng khan tawrh pawh huam a, min hmuhsit pawh kan huam a, min ngaihsan loh leh deuhsawh pawh kan huam. Deuhsawh tlak nihna lai te pawh kan lo nei ve tho va, vek a maw? Chuan kan sawi duh chu hemi kawngah hian a ni leh Pu Ruat nang han sawi lawk la, enge hmalakna lar mipui hnena kan hrilh kan sawi duh deuh? Chu kei chu min hria anga Sorkar hna ka thawh lai pawh khan Congress hun lai tang tawh khan contractor ni lo contract thawh tih vel te kha ka lo tlang au nasa ta a. Chu taka chu vawiin hianin 2016 ah ka post maw? Khatih hun laia PWD Minister in contractor a in register tum mang si lo contract hna lian beisei an awm tih kha a sawi a, chanchinbu ah pawh an chhuah a ni. 2016 chu Congress hun lai. Congress hun lai aw. Contractor a in register tum mang si lo contract hna lian beisei an awm heng te ti tawh lo ila tih kha public ah a sawi a ni chu ngam a maw? A nih chuan contractor ni lo contract thawk khan awm tihna a ni ta a ni. Mi hming hawh ten maw? Khatiang kha ka au ka au ta a, chuan min lawm vak lo a ni. Chuvang chuanin tikhanin a lo zual zel a i ti mai ang. Hetah term leh ah phei chuan restricted tender an tia, tah phei kha chuanin a hmutu tur hresa tender ka ti mai a. Hi system tha deuh mai nia restricted tender chu maw contractor tha lo chuan a thawh theih loh ang tluk kha an ta a ni. A tha ho a zingah pawh a for ho i tawngkam takah maw contractor for ho kha an thlang chhuak a, he mite hianin chhang rawh se a na zawng in chhang suh se tihna tur kha a nia. Mahse khatah khan contractor pawh ni lo thawh tur khanin An pe ta tlat mai nia, an hmang sual ta maw? Ani leh i sen khan Facebook ah i ziak a, Pu Ruata chu resik chhangtu a nge nia hmu tur hre lawk sa a pek tih te, contractor ni lo contract hna te i sawi ta. Ani leh engineer i nia Mizoram PWD ah i pension thak a, SE angin i pension a, kum azanga i thawh kha? Kum 34. Thum li thawk a. Ani leh tah chuan i experience atangin frank deuhin open deuhin sawi la, Mizoram sorkar hnuaiah Mizoram PWD hnuai ti bik teh ang. Contractor ni lo, contract hnathawh hi awm thei mai. A mi hming hawh te pawh an tia, khalh chhawn te pawh an ti kha maw? Hei kha kha chu eng nge ni kan ba hmun sawi mai mai tawh a, contract khalh chhawn hi tih loh tur a ni tih te pawh maw? Chuvang chuanin a contractor ni lo khanin contract an thawk tih chu chiang reng ta a, a hralh leh nghal phei chuan contractor hnenah bawk pawh a hralh thei mai thei a. Official in tumelo tender an han float ta a, chutah chuan an chhang ta a, contractor lo chuan a chhan thei chuang lo va, contractor tuin emaw an chhang a, kha kha hetah politics a ruling party te thil ti thei ho khan lo berem tawh in an hming khan an chhang a, chu chu anmahni bawk khan an chalai ta. Contractor ho chuan engtin 5%, 3% vel an la ve ta tawh. Nia, A ni tlangpui 3% te aw. Chuta i sawi awmzia zawk taka chu a contractor khan thawk an thawk ta chuang si lo a. Thawk lo. Chuan experience nei lem lo ruling party a tlatlum ho, minister te emaw an kit te emaw duhsak ho te khan thawk kual ta a ni. Chu chuan a ni leh nge hna a tih chhiat dan? A thawktu ah kha contractor experience tal chu ni sela a nih loh pawhin a thawk thin maw? Kha kha ni lovin party a thawk thin, party worker kha ni an thawk ta thin a ni. Chuvang chuan experience an neih loh kha chuan thawh that ngaihna kha a awm lo hrim hrim ang a. A nih leh chutiang nih chuan ka sawi loh te chu i fair deuhin independent neutral deuh ka sawi duh chu PWD engineer i ni ta. Plan and estimate awm vek a, a pu plan and estimate SOR kan schedule of rates kan ti nge eng nge kan tih kha BOQ. BOQ aw aw. Bill of quantity. Bill of quantity. Ang te kha awm vek a khang ang khan an thawh leh thawh lo kha. PWD engineer khan en mai awm a nia. A specification kha awm vek ta maw zawk a? A BOQ ai mah chuan BOQ a awm a, kha kha engtianga thawh tur nge, cement engzah nge mix tur maw, enge hman tur tih kha awm vek ta a, a quality, a strength te thleng khan kha kha a awm vek ta a, kha kha nia engineer tan chuan hetia sawi mai chuanin A nihna tur ang khan va ti a, a nihna tur anga ti lo kha chu Hnawl ve tho. Hnawl mai tur a ni tak lai. Chu contractor in an thawh pawn in va en a, a estimate ang plan and estimate a proof ang khan a thawk em thawk lo vem kha in en mai a tiraw. Chuan thawh loh chuan hei hi chu dik lo ni hi thawk leh rawh khai. Chumi hnuah chuan bill kan pe thei chauh ang che. I enge ka satisfactory work done tih ang chi certificate pawh kan pe thei chauh ang che in ti ta a ni. Marawh chu khapa contractor First class contractor Tluanga hminga Kiman a thawh a khan zpm emaw mnf emaw a tlatlumin a thawh khan in check ngam lo tihna a ni. An check ngam loh thu chu awm lova an check ka ngah bawk a, check ngam vak lo te pawh awm thei ni maw? Khami ti tur a tih mai a kha. Khatianga kei pawh entir nan ka thawh tirh chuan SDO ka rawn ni ta a, ka rawn tho va, ka rawn thawk a, Kum khat vel Polytechnic ah ka thawk a maw? Polytechnic a ka thawh zawh hnu khan SDO in ka awm a, chuan kei pawh Facebook ah pawh khan ka rawn ziak ta a ni. Brick an lo rem a, estimate ah chuan a bawk zawng a rem tur a nia, a chhawng zawng khan an lo rem ta a ni. An lo rem a tikhan eng nge ni balu aiah khan stone dust te an lo hmang ta a ni. Ka thin a rim khawp mai a, A hma tih tur anga kan hrilh kha tla ti si lo va. Chu kan tlawh chim vel ta a maw? I tlawh chim ve khang lang. Kan tlawh chim vel te kha ti khan ka tia a dik loh hei chu kan tia by book angin kan kal a ni ka rawn chhuah tir kha chuan hetiang a nih tur anga tih tur kha a ni kan tia mahse kha kha a chawh a chawh a tlawh chimtu leh khatiang a titu ah kha Min appreciate lo tu khan awm ve tho ta ni. Awmzia chu contractor khan i pute hnen an hek vat dawn lo thei lo che a. A lo thei a, a political boss ah te pawh ni ta a. A ni ta a. Khatiang a kha. Chuan in engineer ve, in SDO ve hi a rawn kal a inti pawr lutuk a, tunge kan nih pawh hre lo va, engtinge contract kan hmuh pawh hre lo hna plan and estimate angin thawk lo, in thawk lo va ti a, an pet thlu vel hei chu kan ngaihdan ni lo. Kan thawhpui thei lo. Transfer a ngai ni te pawh an ti dawn tihna a nia. Nia, chutiang vel avang te chuan ang transfer hi a tam ta a maw? Tam ta aw. Khatiang vel a, mahsela khatianga transfer and posting a lo in be rem tih vel te pawh hi an lo awm thin in awm ka tia ka kei chu ka service chhung zawh khan awm duhna pakhat mah ka sawi ngai lo va aw mahse a transfer zing pawl hi chu ka ni ve hrim hrim bawk a maw. Chu chu tuna kan han sawi chhuah takah chuan min lo entutena min hriatthiampui tura ka duh chu Pu Ruadak pawh kha nit ve tho chu a rawn chhuah tir chuan fair deuha thawh tum a, approve plan and estimate angin thawk em thawk lo em tih khan en a. Mahse amah ai khan sorkara an pute ah khan khami thawk tupa kha contractor pawh ni lo political influence nei thil ti thei ve tak sorkar mi kha a lo thu zawk si ni. Chuvangin inthawk a I tlawh i tlawh che reng thei ta bik lo a. Chuan a nui deuh sang a tha lawm chute khatia nia titi pui behind the scene a titi pui khan ngai chho tan ta ni tiraw. Tah tak chuanin ania i khatah khan i a lan danin tunah chuan ni tawh lo maithei a. Keipawn ka lo feel ve dan thenah chuan PWD hnathawhna te pawh contract reng rengah hian i kan contract hnathawh hi Officer PWD officer te leh contractor te hi inhrethiamin maw inhrethiamin i a plan and estimate ang chiah pawh ngai lova bill lak thleng a din ve a nal ve pur emaw en tur awm khaw chuan an duh tawk deuh mai thin in ka hria ni a dik tho em chu chu. Eng emaw chin chu a awm ve tho lo. Chuan te nan i building te pawh an sak a an sa a i brick kha a bawkin pahnih te ni ta ni tawh a budget estimate chhim lai kha chuan tha theng berin in siam a marawh chu a thawh lai kha chu tha theng berin thawk leh lawih si ni khatah khan contractor hian hlep kha engzat nge awm thin kha but estimate atanga 10% 10% 15% a ni mah zawk aw 15% vel kha tha deuhin Plan and estimate ang pawn thawk sela 15% kha hlep a ni tawh tho va, amaherawhchu khalai khan contractor tak takin a thawh tak loh avang khan contractor ei tur 3% a kal phawt a tawh chutah khapa khan a lo thawk leh mai lo a then phei in hralh chhawng a 10% in hralh leh a 10% in pakhat lo hralh leh a nuai za a thawh kha a thawh tak takah chuan actual a thawh chuan nuai 50 nuai 60 vel chauh ni ta a ni. Chumi ni vang chuan heta a tira brick pahnih bawk tur kha pakhat bawk pawh an lo ding khan brick a pahnih pawh an lo brick Brick walling hi a Mizoram ah chuan phai ram nang nang chu phai ramah i awm thin a, brick kha a full in an hmang thin a ni. Full brick an tia kha kha big brick pahnih bawk i tih kha chu half brick kan ti ta a ni. Half brick a nih chuan brick kha pakhat kha tian a bawk tur a ni ta. A full a full a full in chu nge ka ti a a budget in siam lai kha chuan tam theng ber in awm maw? Tha theng ber most standard highest level standard ka inang lova amah chu thaw lamah kha chu nawi theng ber kha ni ta a ni. Chu chu tuna Pu Ruatana a vei em em. Entirnan i tuna kan nge ni tu pawh sorkar sena an insawi felna chu a hna ber a that chuan maw i police quarter inspector ho rank quarter tur a nih chuan inspector ho luah thei awm chuan tawk alawm tih ngaihtuahna kan nei ta a ni. Amah chu kan hriat tur pawimawh em em chu vawiin nia kan sawi lan duh chu Hemi i sorkar building kan tih ho hian life a nei ve ta tawh. Engtin a kum 15 20 hninga pawl an ta sela. Khami hma chuan kha inspector tur quarter, police quarter saka kha a sak nawn leh thei tawh lo ni. Chuvangin khami kan saka kha mahni private in sak aia kan sak that a pawimawhna chhan chu private chuan kan rem pawisa remchan angin kan thawm tha leh mai a, mahse sorkar chuan thei ta lo ni. Chuvangin public property kha chu Mipui ten an hman tur, nakina kan Police Department emaw Agriculture Department officer hovin an hman tur kha a nih tlat avang kan fimkhur tur a ni tih a ni ta a ni tawh. Amaherawh chu fimkhur lovin nem a tluk ti tur ti mai chu nang pawn ka tlawh thluh a tei ti mai mai ta. I tlawh thluk theih ang tawk vel a sak a, hetia measurement a rawn lak laia pum ve pual chuan bill lak laia lo tluk hman em loh chuan maw kan lungrem kha lo chhiat hman em loh chuan tia pawi ti lohna kan nei ta a ni. Chu tak chu I contractor a ni emaw, engineer emaw, mla, minister pawh ni sela, a thawktu hetah party worker thleng kan hriat tur chu mahni private in sak aiin sorkar building sak kan uluk tur a ni. Uluk zawk tur ni. Tur a ni. Mahse chuti laiin. Mahni in sakah chuan kan budget te a lo limit ta maw? Loan te kan la leng a, khawi teng emaw ram kan hrel anga kan pawisa kan hmuh chuan. A tlawm thei ang ber a tih kha kan. Aw, kan sa leh mai dawn a. Chu chutah tak chuan Pu Ruatana lo sawi a lo tlang a pui ve char char a kha min kan appreciate lo a ni. Kan appreciate pha lo a, Vinny atanga kan han sawi thiam duh chu Pu Ruatnan a sawi kha tu pawn thawk sela tiraw? Contractor a mun emaw ni la maw ai maiin as per plan and estimate approved plan and estimate in sa sa sela tih ni ta a ni. Mahse contractor takin a sak loh chuan hetah a sawi chhuak tu a kha sorkara va ti tu a kha maw kha khami kha khami va hmutu hming huah va hmutu khan a thawk lo tlangpui ta a. Tiraw? Amah chu party worker a nia. Hetah khawitu ten mawni an lo thawk a, chuan contractor tak tak pangngai experience nei chuan an lei duh bik tawh thin si lo ni. Chuan hmun thenkhat ka hriat ah chuan a khua ka sawi lo ang a, tah chuan a tawpah chuan JE in a thawk daih. A lei lei chhawng lei chhawng a, aw a lei vui lin a vui ngan velah khan. A bill siamtu bill siamtu khan a thawh daih kha chuan. A check tu tur verify that work is completed satisfactorily tih signature pe tu tur khan a thawk ta daih ni chu. Chu chu Pu Ruatana lo ve ni ta ni. Chuvangin Pu Ruatana a sawi fo thin tuna kan chhan sawi lar tuma chu system a dik loh chuan eng ang pawn rilru tha ila inthamna in manipulate na chance kha tha ta ni tawh. Chu chu kan huat a chu ni ta. Chuan chutiang zel chuan Kan kal chho a, chuan ka han ti ka han tia Pu Ruata chu State Project Monitoring Committee a secretary ni ta a, a ni lo ngaih ve dan kha chuan tiraw? Khalai taka i luh chhoh dan a, i tui loh chhoh dan lai tak khan sawi chhin teh. A, khatah khanin nia CM khan min rawn phone ta maw? Kan kan rawn min rawn sawm ve hemi Project Monitoring Committee ah turin secretary turin rawn awm teh a tia. Mahsela aw han tih nghal mai a kha Ka ti vak lo a, ti mai ang angin nge a kan tih dawn tih a kha. I nature a work tur kha chian phawt a ngai. Chuan Pu Lianhminga kha ka zu sawm, ka sawm ta a, kan zu hmu dun ta nghe nghe ni maw? Chu vang chuan. An inah chuan hunah. Chu chuan CM la ni chiah lo. CM le no result puan hma kha ni chu. Result puan hma. Mahse a CM dawn ni tih kha chu amah khan confidence a nei tawh khawp a. Boruak pawh khan a hriat ta. Keini pawn a CM dawn ni ang tih kha chu kan ring sa ta. Khatiang a nih chuan tha dawn mang e. Tih chu ka tia. Mahse kei ber hi chuanin khami tur ai mah kha chuanin tuna kan awm anga pawn atanga lo thlir kha chu ka duh dan phei chu ni zawk mah mah a. Mahse khatia tih takah chuan han awm loh a ka peih lo ve a, ka lo awm lo mai nge han tih kha chu chiin ka hre bik lo va, kan han awm ta kha a ni ta a. Khata kan han awm a, kan han ti tha chho dawn viau in Lawrah lawk ina heta inzuk hmuh khan Pu Lianhmingana inzuk hmuh khan Pu Lalduhawma khan CM CM in waiting maw CM tura khan ka pu eng nge kan tih ber ang amaw engtin nge min kalpui tum tih te i zawt ve hrim hrim em? A zawt Same. deuh nual e khang kha chu aw. A sawi a, project a kal tha em, quality ang in em tih kha en turin a ngai ta che. A quality kha a ngai pawimawh, tunah pawhin a la ngai pawimawh reng chuan ka hria. Kan CM hi chuan maw a quality hi tha tur ni chu tih kha ti a tia. Chumi awmzia chu plan and estimate angin a kal tur ni tih ka ngaihdan a ni. A quality that dawn chuan a system kha maw system awm sa a, dan leh dun awm sa kha kan zawm loh kha chuan a tha lo nghal kha ni ve na lai kha awm tlat a, a tha rei thei dawn lo maw. Plan and estimate aia tha sak sak thu awm lo a tiraw? A chhe hret angin i variation a kha i manipulate dawn a nih chuan i chawk hrang dawn chuan ai chhe in i chawk chhuak dawn a. A nih leh tah khan ka lo zawh duh te chu hei kan inhre ta kha ni chu thian thang Pu Ruat hi keini aiin tlem in upa deuh hlek an u rual thin mahsela thian thang ka inkawm a, tin serchhip rim a nam ve deuh avang te pawh a nia. Serchhip Angah chuan inti serchhip chu chuan serchhip ah pawh engineer hmasa ber tur a nia. Pu Ruata zir chhuah hian an lawm a kha kan kal a zir a. Third year tih vel kha nih ka ring. Inti kum nge kha? 87. 87 a nia. 87 in zir chhuak a aw third year ka nih chu. Ka nia kei chu 89 ah ka rawn zir chhuak a. Tah khan Pu Ruata kha serchhip atanga mining ka ti engineer hmasa ber an tih khan ka hria. Mahse hnu khan a inti serchhip tel khawi khua nge ni kha in nih kha? Ka chhuahna khua tak chu khutah Khawthlang Kawnpui in tia maw? Buarpui thlang Marpara chhak si khu tuah phei chuan khua pawh awm tawh lo. Awm tawh lo. Chu vangin Pu Ruata kha inti serchhip lutuk lo vang khan kei kha serchhip atanga engineer hmasa ber ang khan ka rawn chhuak tawh. Chuta ka sawi leh duh chu i thawk chho ta ni. Cheng khat i hlawh a. Tiraw? Chuan facilities an pe ve chu a, room an pe chu a, staff an pe chu a, motor pawh kha an pe lo chu mi kha pe lo va. Motor kha chu kan hire keimahni motor kha maw? Aw hire a, motor pek a ni ta. Hire a in kal ve tlat tlat a. Chuan Khati in han chho in chho khan khalai khan khawi laiah khan nge tui lohna tan i nei nge in khalai tak a? Tikhan ka han tia project hlui a kha an lo tih sa tawh i ti mai ang khang kha kan han monitor a khawi lai la nge dik lo tih lai a kha maw le a hna tha lo lai te pawh suggestion te pawh kan siam a, a tha khawp a min lo min lo en lo va min lo response ti mai ang min lo ngaithla tha a a department te pawn maw a tha khawp a. Mahse khatih lai khanin khami a fuh zan lohna ber kha chu en lo kha ni ta ni a, enge a tira a hna inpek dan te pawh lo mumal lo maw khang te pawh kha lo ni ta. Khatia ka han thawh lai tak khanin a hna thar te chu a tha tawh turah kan ngai ta a inpek dan pawh kan han sawi leh sawi hnu PHQ tender kha a rawn chhuak ta. Open tender chu a ni ve a ni, a hming chuan maw? Open tender a nia, open tender ah khanin kha kan hria a, court ah te pawh kan kal kha maw? Hetiang khan a nia, a hmutu tura kha pre-determined kan ti dawn nge, a hriat sa deuh khan a awm ta a, chumi hma kan kir leh duah chu khami a sorkar han tih chiah khanin CM pawhin a sawi a. Notification pawh an chhuah ta a ni. Restricted tender reng reng chu CM in a approve loh chu chhuah phal a ni lo an ti ta a ni. A siam nge tawh a? Aw, chu chu han ngaihtuah mai chuan tha deuh tur a ni maw? Mahsela restricted tender an approve hmasa ber pawl ami kha ramri kawn tu NH 54 via Sakawrtui chhun kha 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 a hmutu tur hre in restricted tender kan duh lo ang tho khan An ti ve leh, an chhuah leh hman tlat mai ni kha kha. Mahse kha kha engtin te emaw kha an han suit leh a, kan hria a. Siam tha ang deuhin a lang a. Siam tha in kan la a hnuah. Siam tha leh lo a. Aw, open tender in kan chhuah ang an tia, chhuah lovin departmental in an tia, tunah chuan restricted tender a a dik lova pek an tum tho a kha. Tunah khuan a thawk leh mek ta a ni. Khu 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 tha deuhin thawk sela A tha ka ti a kei pawn maw? Neh chung boruak vel avang chuan i tui lo Kha deuh kha chuan hei chu aw tia question mark keimah ang ka nei a. Chuvang chuan a hetia awm reng ai chuanin tiin engtin pawn min ti se hei chu kei chu ka au pangngai a kha ka au a ngai ni ka tia kha kha Facebook leh social media dangah te pawh te khan kan ti ta zauh zauh ta maw hei a dik lo ni tih a kha chu. Ok ta chuan i tui lo chho tawh ta a tin in pu te Kan awm khan awmzia nei lo ka tui loh na chhan na chu kan awm khan awmzia nei lo. Mi hnawk sak in in nghal i helama thawh tum dan nen an khan heta a selection process a system ah a dik lo avang khan awmzia awm chung lo. A nih takah chuan project te kha chu a monitor tur kha engineer an awm tam alawm maw? An thawk nge thawk lo tih te certified that the work has been completed satisfactorily tih zet tur chu an tam Keini khan nia Mizoram project zawng zawng kha Kan vai hma thei lo va, a system an tih dik ka kha ngai ta a ni. An tih dik loh lai awm tura kha kan va chuk loh kha chuan maw? Tuna Pu Ruata sawi mipuiin a kan lo ngaithlatu kan lo hriat pawimawh em em tur lai chu a pek dana kha a dik loh chuan a thawh dana kha dik thei lo ni. Awmzia chu Mizoram ang te leh state corrupt ram corrupt angah chuan public work kan tih rei rei hi i a fuh theih loh chhan chu a petu ten ei ven lo tum thin ni. A petu te khan pek man an tia hnung thak in heh tawn thin avanga work in suffer ni ta. Nachina kan sawi ang khan a petu te khan engmah beisei lo sela. An mi leh sa te pawh pe sela, an mi leh sa te khan as per approved plan and approved plan and estimate khan ti sela a suffer vak lo tur a. Chuan a kal chho ta a PWD a ka ti PHQ ah khan kan luhpui lawk duh che a, chuan PHQ ah chuan keini pawn High Court ah kan kal a, advocate in kan dinsak che a. Tah khan PHQ ah khan mipui tena an hriat theih dan tur awlsam berin enge PHQ ah khan chu tunah chuan kan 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 chhuahsan tawh a, High Court khan a party ni lova, a party in an ti tur alawm, PIL a tih chi ni love, High Court PIL rules 8 sub number 4 ah contractual work hi a phal lo, chuvangin in duh anih chuan A contractor te maw hmu tur a ingai hmu lo ten khing rawh se writ petition angin an ti ta a ni. Chuan mahse tuan mipui te hnena ka hrilh leh duh chu Lok Ekta an la lut kan la lut leh a ni. Lok Ekta khan Lianhminga khan i FIR a theh lut leh ta a, Lok Ekta in min hma min lakpui tur kan ngai a, min lakpui ta lo nia pawn a tih dan kha kan plan tho a tawh a, plan A, plan B, plan C kan dah chho ve vek tho tih kha min hriatpui ka duh a. Chuan Pu Ruata hianin vawiinah chance kan lak duh chu subject tui awm deuh a ni dawn a. PHQ quarter 26 sak kha ngatinge keini kulhpawn monitoring ho kan thian zawh ho hian ngatinge High Court ah PL a kan luhpui lai tak khan hrilh sawi fiah rawh le. Ani a dik loh zia kha, an tender dik loh zia leh an thlan dan dik loh zia kha Ka chiang ta em em a ni. A chhan chu kum kum 34 kha ka lo experience ve tawh maw? Tender, open tender chu an han ti ve ta a hming chuan an han chhuah ta a. An open tender ah khanin terms and condition a awm vek a ni. Terms and condition ah chuan 5% below aia hniam emaw 10% above aia sang a chhan theih loh kha an ti ta phawt a ni. Chuan an tia an han chhang ta a. Mi a chhangtu kha an tam khawp mai maw? Quarter 26 lai ni bawk a. Za leh tih ning ka hria tawh a, za 70 tih vel ni maithei aw. Chuan chhang ta chuan an han thlanna ah khan khata terms and condition a an dah miah loh kha as per SOR, SOR estimate ang chiah chiah a chhang kha an thlang ta ni maw? Kha kha a han thlang ta nalh nalh a kha khawi tenge kha kha a lo kal kha kha a dik thei lo hrim hrim ta ni. Chu chu mi pakhat kha hna paruk te kha an pe ta bawk a maw? Awmzia chu awmzia chu a lan danin SOR a chhang tura tih deuh bik an awm nghal. Kha kha an lo plan ru tihna chu ni mai a, ni lo se chuan tute nge SOR in chhang chat chat duh ang. A nihna takah chuan contractor pangai chuan 5% below a chhan theih ni chuan 5% below khan chhan ngei ngei ni tur a ni. An chhang ngei ngei a, 5% below ai hniam a chhang chu justification i rawn ti dawn nen tia 5% below ai hniam a chhang pawn awm tho tak an justify ta niang an justify valid tho responsive bidder ani tho a chu tuna tuna pura se chu kan sawi fel leh lawk chhawng a awlsam zawngin ka hriatthiam dan zawngin entirna cheng nuai za sak theih kha building sak theih kha cheng nuai za in chhang an awm ta a ni mahse thenkhat chuan nuai 55 95 ten an chhang a, a then phei chuan nuaih 92 te pawn an chhang a ni, 8% below in. Khang kha an pawm vek tawh hnu technical engtin nge kan ti kha bid evaluation committee an awm a, technical taka an enkawl a, an en a, financial competence capacity, bidding capacity te pawh an en vek tur a ngai daih la. Khang hnuah khan i SOR Schedule of Rate ai chhang hniam an awm a, khang ho kha valid an ti a, responsive bidder an tih bawk si chuan hetia simple deuh a ngaihtuah chuan a chhang hniam ber kha an pawm bawk sia kha an pe tur a ni. Mahse Schedule of Rate an chhang zawng zawng chauh kha an pe ta a, chuvangin an zinga chhang sang ber kha an pe ta tihna a ni ta a ni. Chumi ni vang chuan kan tlanna chhan PIL, Public Interest Litigation, anga kan tlan chhan kha in the process khatah khan nuai 26 vel, nuai 26 bawr vel sorkharin a hek a, chuan PIL case a ni tiin phur takin kan kal kha a nia. Mahse High Court in rules a lo nei a, okay kha kha chu kan sawi buai tawh lo. Mahse khamia pakhat thalai ten a hria se ka duh a chu maw? Khati khan keini chuan thahnem ngaihna in kan kal ta a, khata nang kha court ah ding ngei pawhin ni ta a ni. Khami kan kalna chhan a kha an ngaihtuah lo reng reng thalai ten maw Hriata chu enge Hriata chhangte chu enge ni High Court judge in A sabji dan a hril chhuah Dan a lo zirtir tih te an ti ta. An kalna chhan a kha an hre lo a maw? Chulai chulai taka ka sawi duh chu chu ka ngaihtuah tuna ka ngaihtuah chhuah chu Mizo mipui tena kan lawm zawng hi a behbawm a ni ta a ni. A saseh tak tak ang lut lo va. Heng ho rual hi engati nge PIL an kal? Nuai 20 bawr 26 bawr vel sorkar an loss nghal. Tin a chhang sang ber an pe ringawt. Tin tunah chuan ka sawi ang khan heta mi kha ngati nge entirnan 7% 8% below chhang kha an accept bawk si a, valid an tih bawk si chuan an discuss pui tawh tur tihna a ni. Tin kan sawi fo angin contractor te kha experience a inneih hleih ve a. Thenkhat chuan quarry ka nei a, Infrastructure ka nei a, JCB ka nei a maw? Chutiang chuan enge bulldozer ka nei vek a. Chuvangin awm mai mai ai chuan a 9% below pawn 6 7% below pawn ka chhang nge tiin an ti ve tur a ni ta a ni. Tah khan sorkar in pawisa a save tur hisap ah khan ngatinge kha kha an duh loh a thlangtu ten tih ah kha chuan tuna kan zawhna kan sawi kan sawi pawh kan zawhna chu Inthlan lawk, hnung thak lo inherhpui lawk a awm a ni tih kha chiang a. Vawiinni hian Pu Lianhminga a lo kal thei lo va, Pu Lianhminga kha a running around, a tikualtu vel ber a ni a, khang ho contractor ho hmu hmu a, ih acknowledgement te sign tirtu a kal kualtu a ni a rawn kal lo va. Pu Lianhminga sawi dan phei chuan hmun thenkhatah chuan kan MLA tling lo te khan lo sai nawlh nawlh nei tawh. Nia, aw aw ni e. Ava lehkha min pek tir reng kha maw? Lehkha aw address a chiang lo. Aw address a chiang lo. Address chiang a ti ula correspondence than dawn a chiang lo thin an ti a. Address chiang kan va zawhna lamah khan kan ex MLA tling lo thenkhat chuan hei chu keimah tan chan tur alawm. Hepa hi keimah alawm ka nih. Maw entirnan ex Tluanga kha Tluanga hi keimah alawm ka nih tih te an lo awm a ni. Chuvang kha kan lungawi lo a chu mipuiin vawiinni hian Kan sawi chhuah tu chu tumah zpm ngei zawng leh zawng lo pawn system bawk a kan sawi ni ta a ni. Tah khan kan han sawi kan sawi a, khalai khan i lungawi lohna dang kha han sawi leh lawk teh, a technical points ho te te kha bidding capacity tih te vel kha han sawi chhin teh. Nia, a bidding capacity kha chu. Mi pakhat, mi pakhat contract paruk, hna 26 ah in sak paruk dawng pa kha han ni ve ta sela. In in sak kha paruk Kha a hmu a. A hmu ni maw? Kha kha engzah nge pawisa neih maw? A rual a sak vek tur ni sia, pakhat sak zawh a phun phawt a, pakhat sak leh tur khatiang kha a ni si lo a. Chuvang chuanin a rualin in paruk hi a sa thei em tih kha a pawisa neih a kha a financial soundness kan ti mai maw? Kha kha an test ngei ngei tur nia kha kha engmah. Bidding capacity kan tih kha an test lo ni rinawm a. Test lo vang chu aw. Aw pa hman chu kha pa kha han zir chen in chuti lutuk a sa thei tur pawh ni bik lo tur aw. Mahse a tak tak ah chuan chu amah pawh khan lo sa lo a, midang XYZ khan an lo sa leh vek bawk sia, a hming tum tu ringawt a nih chu. Chuvang chuan kalphung thar ah chuan kha kha awm tawh lo se chuan kan duh avang khan kan ti keini chuan kan lo tuar mai ang maw. Mahsela. Zpm kan beisei sa nasan chu inthlan dawnah leh mnf te Congress te that loh avangin khang ho ai khan an tha dawn a, an tih ang an thil tih dik loh ang kha kan ti ve dawn lo an tih avang khan an thusawi a ding a, khatiang a fer chho tura kan beisei avang khan zpm ah kan beisei na sang vek mipui zawng zawng pawh. Chuan PHQ a an en lo ngei phei chuan an Home Minister ngei phei kha chuan contract hna chu contractor in a thawk tawh ang Zpm lal hunah chuan a ti ta bawk sia, kha kha tak tak emaw kan lo ti ve deuh nasa ke din maw? A Mizo tawnga, Mizo tawnga sawi kha kan Mizo tawng hrethiam dan chuan a thawk tawh dawn tur tak tak. Aw, an lo ngai bawk sia lo ni leh. A ngai ang khan an kal leh ta sia, hma i chhe mah zawkin. Chuvang chuan kha vang khan keinin harsa sa in inseng sovin court ah khan kan kal ta kha nia. Kha kha tinge helai Mizo ka thalai pui te ni mai ang ke a kei aia hmasawn tura kan nei ten. Tinge ni an zir chian duh lo a, nge chhan engvai nge kan kal Engvang nge an hnawl maw tih te pawh kha chu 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 a chhap a, mi thenkhat comment na chuan Lianhminga hian tun hma pawn restricted na lo ti ve tawh a, contract khi a beiseng a hmu thei si lo a. Chu ta an lo sawi tak kei pawn a social media boruak atanga ka sawi ve thin a chu Mizo chu kan rilru hi lo chhe em em a maw mi kan hmuh reng reng hian an mahni kha tha zawnga hmuh aiin chhe zawnga hmuh kan tum nghal vek. Chuvang keini ho pawh khan kan tihna chhan a kha mi thenkhat chuan chu Pu Lianhming a lo lar a, keini chu keini ni ta a ni. Chuan tah chuanin kan lungawi lo vanga kal personal gain. Chuan kei pawh kha mi rawn tih chu Monitoring Committee Secretary tangin an ban a, a eng nge ni? A lungawi lo. A lungawi lo kal a ni ti min tia maw? Kha kha chu kha kha chu an lo ngaihdan kha chu an thu nia, an thu nia. Marawh chu tuna i sawina i sawi chu ngati nge Mizo. Upa lampang kum 50 chung lampang chu thudang ni sela. Kum lam thalai ho kha nga tinge a huat enge ni huai engvang nge ho engtin nge ni tih zir peih lova khatia inchir thek tawp a kha a na a fu lo kan ti tawh. Kha an lo sawi kha chu satliah pawh lel ni ta sela YouTube ah te pawh kha thalai changkang awm tak tak kan tih pawh khan a rawn react kha aw YouTuber changkang tur ni awm tak mi te pawh low background te pawh nei awm a kan ngaih te pawh khan an rawn sawi kha maw. Chu chu tuna ka sawi kai lawk duh chu Pu Ruata rawn sawi awmzia chu i a SOR anga an chhan chuan an pe thei lawm. A hniam a hniam zawk pekna tur chhan awm chung hleinem an tih kha dik reng. Marawh chu SOR cheng nuai za a chhang aia nei nuai 94 a chhang kha ngatinge an pek loh tih erawh tih erawh kha chu an sawi fiah ta thung lo a ni. An pek lohna chhan kha awm tur a ni. Awm tur a ni. Chutiang chiah chuan tunah pawh V6 tinthlanah ka lut lawk ang a ka sawi zau nan. I danin a lan dan chuan thla 18 in an sawn hma thei a, thla 18 in an sawn hla thei bawk. Sorkarin V6 thlan hi. Thla 18 kum khat leh chen vei maw? Aw kum khat leh chen vei lo nia. Chuvan tunah hian thla rukin an sawn hma a, thla ruk a sawn hma kha dan chuan a phal reng. Mahse thla ruk a an sawn hma kha engvangin nge an sawn hma? A chhan a kha pawimawh ta. Sorkar hian chhan mumal a pe lo niin a lang a ni. A then chuanin an sawi dan a dang dang a, kha chu court thu ania kan sawi lo vang a. An sawi tum zawng sawi tawh a ni 30 ah Lat leh mai hian, leh pek mai hian an puang dawn a. Tuna kan sawi tum zawk taka chu kan sorkarin hma a lak hian dan awm alawm tih avangin dan kha judiciously an tia in the interest of the public, public tana a thatna tur atan a nih loh chuan an ti ngawt thiang bik lo a ni tih lai tak kha a ni ta kha chu thu dang lo ni ta sela kan comment thui lo vang a. Chuan tunah hian khatia kan han kal chhoh takah khan kan sawi duh chu mipuiin min lo ngaihthlakpui tur ka duh uluk lehzual chu state Project Monitoring Committee a ni. Pu Ruata Secretary nih ve zawkna kha State Project Monitoring Committee nia, a hming pawh chuan State sorkarin a hmalakna a project a monitor tur tihna a ni. Mahse, mahse tunah hian Central Project a monitor ta hlawm a nih chu. Entir nan i airport tih te thil dang dang Mizoramah hian Mizoram sorkarin pawisa a neih loh vangin ama state sponsor fully sponsor state in a hmalak liu liu project hi awm mang tawh lo a ni. Health department kan tih emaw eng department pawh hi horticulture agriculture pawh a ni vek a aw page central atanga project enge Watson kan tih ang chi maw project rawn kal Jal Jeevan Mission tih ang chi rawn kal atanga hnathawh a ni ta a ni. A nihna takah chuan by by letter and in spirit ah chuan state project monitoring hian central project a en dik thei lo a ni ka ti a ni. Chuvang a hming pawh dik lo nghal a ni. Chuvang keini kulhpawn monitoring erawh chuan ka ti a ni. State a ni e, central a ni e, Mizoram leh hnam khawih thil a nih chuan keimahni phurna in I kan in hetia kan in kal kan kal khawm avang hian power hran kan nei lo. Airfield chungchang anga kumpuan hovina vuak ngawt theihna nei lo ang bawk khan keini hian special power eng dan mai min pe lo. Amaherawh chu citizen kan ni angin Mizo Mizoram mi leh sa Indian citizen kan ni nangin India sorkar emaw state sorkar hian hmalak na rei rei kha kan lo monitor ve thei a ni. Avanga chhan chu kan concern a ni tlat a stakeholder kan ni a maw chuvangin kan lo tui ve a ni. Chu chu mipui min hriatpui pawimawh hmani mi pakhatin a rawn comment a, enge heng ho hian power an nei bik a mi? Eng dan in nge Eng dan nge an ti bik an ti aw. Eng dan mah kan hmang lo a, hmangaihna dan, intihthuna dan, neitu nihna danin kan lo in la fatu ve nghal a ni. Chu chu keini kulhpawn monitoring erawh chuan state project ho ina monitoring ina State project an enkawl tur a nih laia central an enkawl bawk si a, enkawl lo thei pawh an ni lo a, vang chu state in project a nei miau lo va. Keini erawh chuan state e central e kan enkawl ta a ni. Le, tah chuan vawiina kan inhmuhkhawmna ka sawi ka highlight tuma chu Pu Ruata bikah kan lut lo thei lo vang. Tian a buai a buai a, tun hmain a ziak tawh ang, ninawm khawpin a ziak maw? Awm khawpin a ziak a, kei phei chuan ziak ziak duh tawh rih suh, mi bengah a lut lo vang tak a ti a, mahse a amah hian a mawlh ve a. I kan in an lohna pakhat maw? Pakhat kei chuan chu a ziak a ziak a tia a ngai bawk, Congress kawr lai pawn, mnf pawn a nih hi tia Facebook ah te leh WhatsApp ah te pawh contract lo hi chu restricted tender tih lo hi chu sawi tur i hre lo ni. Tek pawh ka ti thin. I hre lo nih hi mi pawn min rawn ti thin ta a ni. Chu chu nia chuan min an sawi ve leh thung dan chu chu Pu Hriata lah hi Isua pianga engkimah ramri a ni maw? Helai ah ni maw a inrawlh ve ziah an ti ve lo thung ta che. A tui a tui a tui viau a chuan a dang a tlai len tia chu chu a ni maithei a ka hrethiam lo a kei Sudan khi ke kei chuanin Mizoram leh hnam khawih hrim hrim M E Z O Zo aw M E Z O Zo ka in ang lo mahse a tha vek tho kan tia kha nang chu i specialization kha kei chu ka chiang em a kha kum 34 i lo thaw tawh na kha i chiang lutuk a. Ramri te in sawi a, in tui em em pawh a min ti tui ve tho va, in sawi sawi kha chuan ka lo tui ve tho, mahse i chian ang khan ka rawn chiang ve si lo a, ka rawn sawi thui ngam lutuk lo va, 1933 han tih vel, 1875 han tih vel helai a inziak kha ka lo hre ve lo lo va, mahse chuan CPWD manual ah chuan chuti kha ti tih inziak kha chu ka lo hre ve nual ta a aw. Chuvan i vei kha i chiang a, emaw tiin i vei lo va, tak tak ram i hmuh vang i vei ta a ni. Chuan chumi a veina chu tuna thusawi ti diktu tan chuan Pu Ruata fak awm ka ti em chu kan thian a nih mai bakah hetia hmaichhana fak emaw mipuite hriata fak ka duh na chhan pakhat a awm a, a vang chu tu pawh ni rawh se, eng mi pawh ni rawh se, Pu Ruata hian contract system kan in allot dan hi dik lo ngang nia hriat avangin maw Tun hnai hianin kha High Court ah kan kal a tiraw? High Court chuan a hei chu PIL tih chi ni lo. High Court rules ah khan lo inziak ve sub rule number sub number four ah khan sub number four D ah khan contractual work reh reh kha PIL in a kalpui thei loh ta a ni. Anmahni contractor chhang ve te ho khan an hmuh an inrin avangin an leh an hmu lo hmu tur a inngai an hmuh loh avang khan court ah writ petition hmangin an rawn lut tur a ni ti ta daih mai. Chuan Pu Ruata hian a ni maw a ti a, a ni tak chu tiang ngawi mai lovin tiraw umm ka seh chu ka seh ti ve ngar tawh mai a ni. Chuan tunhnai hian Pu Ruata hianin contractor nih ve a tum a, a khing thei tur tur contract first class contractor nih i tum dan story khan sawi leh lawk teh khalai khan mipui hriatthiam tur a ni. Ha kha chu nia khatia Court a kan han kal theih tawp kan chhuah a, a bik takin nang i hah a, khutah pawh a ding ber i ni ta, keini kha chu eng eng emaw a material lo supply tu kha kan ni mai a, khata vawi khatna, vawi hnihna, vawi thum lai nih kha kan din maw, vawi khatna ah phei chuan Chief Justice in hei chu a thei loh, chuvang chuan PIL chi ni lo pawh ti miah lo, a vawi hnihna ah pawh a ti lo. A vawi hnihna pawh khan hlawk hin a, kan kan tlang dawn emaw kan ti a, hei address te chiang lo a, address in chiang lo ti a. Address hi an zawng tha leh ru, address hi han pe leh vek ru anmahni tia an address te kha kan han zawng chawp ta a, chuan an hnathawhna hmunah te kan kal a, kan han hre chawp ta a, kan pe leh ta a, chu chuan a vawi hnihna, a vawi thumna ah khan Tikhan hei chu contract thil hi chu PIL chi ni lo, a contractor te an duh leh kal sela PIL ah a tling lo tih khanin min hnawl ta kha a ni ta. Chance kan nei ta lo a. Umm chance kan nei ta lo, chu vawi tum thum lai kha kan va ti la, ngati a tum khatna khanin min lo ti mai se chuanin keini pawh kan hah nep deuh anga maw? A contractor te khanin aw chuti chu kan han kal mai ange an tia, a han inhawr khawm deuh dawn ta a, contractor kha an lo be rem leh nge ni? Ka ngam leh chiah ta bawk si lo a kha. Tibuai lo ula next ah Aw next ah chuan contract dang kan la pe mai ang chu min khing lo mai ru an lo ti te pawh a ni mai thei a kha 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 ti kil kel chu kan hre lo a. Chuti ni si chuanin e contractor ah hian in register a ngai ve a nih hi hei ka ti ta a. Hnathawk hnathawk tur chu thu dang chu aimah chuan system dik lo khing turin high court a khing tura qualify turin. Nia aw aw a hnathawk hrim hrim kha chu ka va tum point tawh lo a tunah kum 60 kan chuang tawh a, hna va thawh vak a pawh kha sorkar ngaihah pawh chawl hahdam tawh tur kan ni. I hnuai i hnuai hei MK te ho nen kan thawk ngat rawh contract a hmuh chuan. Chu chu SE retire chin kha chu first class contractor ah khan direct in a lo in register theih bawk a maw? Chu chu in register ve phawt mai ila chuan khatiang eng emaw kan han chhang ve anga kan lo hmu palh a nih pawhin Tha deuhin mi entawn turin kan thawk ang a tih kha ri pakhatna chu ni ta. A lo nih lova khat tang a. As per as per estimate a thawk turin thawk turin aw pe a. Kha kha a lo nih lo a helaia tuna PHQ kan sawi ang bawk a khatianga case a lo awm leh anih chuan kan chhan bawk si kha chuan court ah khan kan kal thei dawn ta a chiang bawk sia. Kha kha a nih hi heti zawng hian kan ram hi kan siam tha thei anga tih na rilru khan min rawn hneh ta maw? Ropui awmzia chu awmzia chu heta i High Court a i PL rules in a phal lo va, chuvan contractor in nih loh vangin hei chu PL in kan pawm lo ve, contractor in ti teh se i tih ah khan i rule a lo awm ta ni maw? Chu chu Mizo thalai tam tak pawhin a min hmuhsitna kha i ti mai ang, keini te nangni te pawh ni tho aw tih ah kha. Kha vang khan e contractor nih loh chuan a khin theih si lo a tiang kan ho ni hi chu contractor nih ve ngei ngai nih hi tiin in register tur kha chuan hei ka thawh tan hian ka submit ang Ok, loving. in hmalak tawhna han sawi Ah. saw chhin teh. Chu Lo keini mipui lo mi kha chuan hriatpui in tur chu entute mi hriatpui tur chu Pu Ruata hian contract system avang chuan chu Pu Ruata kan kan sawi thei lek lek a Mizoram a eirukna kan tih corruption hi Tuna contract kan tih civil works maw ah hian 80% 90% deuh thaw a ni dawn a, he eirukna eng nge ni platform tha ber lian ber hi contract inpek lah hi ni ta a ni. A dang supply te te chu te tham ah ngai ta ila tunah khan khalai 80% in siam chin ang aw a dik chiah lo mai thei bawr vel chin hrim hrim ang a. Eirukna lian ber state sorkar eirukna lian ber kha contract inpek department hrang hrang contract inpek a nih avangin a chhungah engineer a ban hnuah pawh a contractor angin luh chilh leh dawn a ni. Chumi pawh chu Pu Ruata hian hausa thur thur a duh hran pah lem lo. A i deal ve a an lo pe che nih chuan i deal spirit a kha sorkar chuan hria se chuan department in an pe mai thei che. Dik tak ei chah duh dawn avangin a maw ai tlawm ten in chhang ve vel anga tiraw? Avang chu thian tha i ngah a. Thil awmzia i hria a, khawilai anga manipulate zeuh dan pawh i hria a, tin contractor hlawkna 10%, 15% kha paih lo. Kha chuan ka hmuisak a mamawh lo, duh hun hunah vawksa ka hmeh ve thei tawh tho alawm, maw in leh lo ka nei tawh a, engmah nei bel ka duh tawh lo, chuan ka 10%, 15% hlawkna tur pawh hi paih paih ila, chuan ka thawk duh tho ram leh hnam tan chuan tih rilru i pu ta a ni. Tiraw? Tah chuan i lut ta le, i hmalak i hmalak tawhna kha chu chu kan sawi duh lai takah chu Pu Ruatana a vei lai taka hi chumi chumi kawng chu chho lutuk chuti khati tih ringawt a maw chutah chuanin eng nge ni work supervisor an siam a eng nge ni experience nei lo eng nge condition pawh hre lo tih lampang ai maiin contract hna Mizoram sum leh pai eirukna Kalna kha 30 deuh tawh kalna kha a luh chilh tak tak dawn tihna a ni. Chu chu nia a contractor tun anga kum 60 hnu lama contractor a han luh that leh chu peih pawh peih awm lo a ni. A nihna takah chuan kum 40 50 vel nih lai vela tih awm taka kha nia. Chutah pawh chuan mi thenkhat te chuan a a mai mai mang e pawh min ti mai thei a. Mahsela kan ngaihtuah kan ngaihtuah khan chu High Court bawk kha a ni ta a, contractor ni lo kha chuan a khin theih bawk si lo va, contract hna kha tih that kan tum ber kha a ni bawk si a, chuvang chuan Contract system siam dik kha. Chuvang chuan contractor a in register a ngai ve a nih hi mawle tih kha ka rilru a lo awm ta a, SE retire ka lo nih avang khan first class kha kan lo ti thei ve tlat a bawk a, khawl leh eng khatiang pawh lo nei lo pawh ni la engineer kan ni kan nih avang khan chuan Engineer tan kha chuan exemption kha lo awm ve nual mai a. Aw aw aw. Exemption ah khan mahse. Mizoram PWD dan ah. Aw aw in register na dan ah khan chuan EE pension a nih chuan second class ah maw a ti thei a, chutiang zelin SDO pension chu third class ah maw tikhan SE kha kan lo nih ve avang khanin first class ah khan kan direct thei a ni. Chu chu kan deal ve dawn ta hei a form te pawh kan lei a, chuan mahse a harsa deuh ber a chu bank Solvency Certificate an ti ta a ni. Solvency Certificate chu awmzia chu a rinawm sum leh pai tan a thawk thei. A thawk thei ang. Hemi zat chi hi. Hemi zat hi chu a handle ve thei hrim hrim. Nuai 300 man chin hi chu a handle thei ni tih hei maw? Thi khawr. Nuai 300 man chi hei hi. Vanlalruata hian. A thawk thei a ni tih kha certificate min pe ta. Hei hi kan chhiar chhuah sak lawk ang e. SBI Aizawl branch a nia, form of banker certificate from a scheduled bank tih a ni ta a ni. This is chumzia chu SBI hian account a nei a, a pawisa tih chet vel leh thil dang dang an ngaihtuah sak khan State Bank of India hian this is to certify that To the best of our knowledge and information anmahni record enin Sri Vanlalruata Sailo Durtlang Leitan having marginally noted address a customer of our bank is respectable a zawm a fel fai a and can be treated as good for any engagement hei hi nuai nuai 300 Nuai 300 aw. Nuai 300 vel chu a handle thei a ni. Chuvangin nuai 300 vel contract a awm chuan in pe ngam sum leh pai a buai lovang a handle thei te a ni chu. Chu chu Pu Ruata hian a nei tawh a, chuan engmaw dang i neih leh application kha. Application hei ka submit theiin ka peih tawh Fill bawk up a leh maw? thlap a. Ka fill up thlap tawh a aw. Chuan naktuk velah maw i submit ang a. Naktuk a ni lo pawn thawh leh a nih duh hmel mah. Chuan englo hi bank Englo tur processing fee hi cheng 30,000 a ngai bawk a maw? Chu chu bank draft kha a la peih chiah lo a. Cheng 30,000 chu nei leh mai dawn. Ka nei leh mai dawn. Pu Ruata kha first class contractor a ni dawn ta a ni. Chu kan sawi nawn leh duh chu contract thawh chu a duh loh pawh a ni lo. Mahse a tum ber zawk a chu. A contract thawh kha chu ka tun angah chuan kan. Aw mahse ngaw rawh kan sawi lawk anga a in a insawi tlawm ngai ti mai la first class contractor a nih chuan a hming haw a thawk duh kha kan awm leh dawn a. Ai ka chu a hnuaiah a thawk. Ai a ka hnuaiah khan aw. Nangmah supervisor in Midang ina i thu tawh lo 3% la ni lovin. Thalh ni lovin aw aw. Aw 3% la ni lovin Vanlalruata'n contract a hmu a, nuai 275 man sawtah Lawngtlai ah a awm a. Nuai 10,000 man pawh hmuh thei lo. Hmuh thei e. Chu hei chu hetah hian a financial soundness a ni hi mi zah thleng ang hi chu a nia chuvang chuan running bill ah. Contract ah turah chuan running bill awm dawn a ok nuai sang pawh lo ni ta sela tuna awm dana Pu Ruata sawi kha kan sawi fel sak leh ka ngam Mizo tang kha. Pu Ruata sawi awm chu a khatia active taka thawh chu ka pe tawh lo hang a. Mara chu Vanlal Ruata sai lovin contract hna kawng lei cheng 10,000 a nuai 10,000 nuai 10,000 man a hmu ni pawn ka hmu anga a tia kina ka lo sawi ve zawk kha chu a hnuai a nangma guidance ah nangma management enkawlna hnuai khan thawk duh an tam dawn. Tin thalai fel tak tak engineer hna hmu lo te leh anga fel ve hrim hrim ho kha an tam lutuk. Chuvangin Pu Ruata hianin a tumna tak chuan kan sawi changkang leh kan upgrade sak anga i hei hian employment i pe dawn. Pe thei tho I pe ta vak dawn zawk a ni. A hlep kha kan mamawh vak tawh si lo. Kim ti mai ang. Aw i duh i duh phei chuanin 10% 15% contractor hlawh kha i hnathawktu te emaw khalai bial vel enge CSR kan ti ami khami bial vel development khan i hmang daih thei. Tiraw? Chutiang khawp chuan pawisa kha thupui tawh lovin amaherawhchu Allotment system kha check theitu tura i chang anga, chutah an hmuh pawn an hmuh loh pawn hna kha tha deuhin i thawk anga tih kha practical a Mizoram mipui leh Mizoram sawrkar hnenah sawi tum tihna a ni. A dik em? A ni pakhat ai. Okay. Kha kha ni ta. Tin thil pakhat tunah hian tia han tih tih hian rilru hian lo lang zel a, hei in prepare lawk lo kan nia tih tih chu mai mai thian thian tih tih ang kan ni ta. Thil pakhat social media ka hmu a, Department thenkhat hianin register contractor ni lo, empanel chauh in dil theih tih ten an chhuah mi? Mahni khanin chu Samagra khan an chhuah lawm tak a. Kha kha enge awmzia ni dawn? PWD contractor khan a chhang ve thei lo tlat an tih ah kha chuan awm. Empanel, empanel ai khan PWD contractor kha ngatin an chhan tir zawk lo. Ngatinge empanel chu hna thawh tir. Chu chu engdan enge an tih hi ka hre chiah lo maw? Taka i min zawh tak ah chuan. La khin leh tur ni maw chu chu. Kha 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 kha. La sawi buai leh tur. Empanel a Finance a in register chauh maw? Engtin a PWD in hna lian deuh te kan chhuah reng reng hian PWD contractor chauh chhan theiin kan ti ngai lo va, CPWD contractor te, Railways contractor te leh a dang ho chhan theih te pawh a zau thei ang berin kan ti zawk thin kha nia. Helai chuan keimahni state chhunga mi Contractor, entirna PWD phei chu contractor ah chuan a senior ber ber an lo ni ta a, khang ho ina an va chhan theih lova empanel farm finance department hnuaia mi chauh ina an chhan theih kha chu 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 tuna kan enge eng a chhan kha a motive ka la kha chiang lova aw. A motive kha hriatthiam mahar a neutral taka ngaihtuah chuan Mizoram ah chuan Mizoram PWD register contractor tluk an awm lo phawt mai na. Marawh chu department hrang hrangin PWD a building leh civil work zawng zawng hi PWD in enkawl se la, an enkawl thei lo chuan duh leh tute emaw kal tlangin department ah an pe chauh tur a nia. Chutah chuan department tam tak hian police department pawn EE nei mi kha. EE nei a. Chuan health pawn an nei a tikhan department tam tak hianin civil engineer kha an nei ve a ni. A nih leh heng kan civil engineer thiante ho department dang dang awm hi MES an ni ve em? Deputation a va kal te hi an awm a maw? An tho ta. An tho. A enga pawh chu ni se ka ti tak, ka ti lai takah chu khami a processing laiah khan department tam tak khan entirna horticulture emaw agriculture emaw khan in sak lo ngai ve ta a ni. Chu chu PWD kha sak tir tur department lian vawn lutuk kha nei a. Ngati nge horticulture khanin kawng lei a duh ve a, in sak a duh ve thin tih kha ngaihtuah ngai ta a ni. Chumi an duhna chu awlsam lehzuala Hnung thak an inhniah theih nan empanel, empanel finance department hnuai empanel nge kan tih kha Empanel farm maw? Empanel farm khan siam ta a ni. Chu chu kan han zir chiang deuh a, empanel farm hi state dangah pawn a awm ve tho, central sawrkar ah pawh. Mahse empanel farm hi chu project siamtu, Siamtu a ni tlangpui. Project an siam a, chuan an zuk theih lut a. Entirnan horticulture department ah chuan engineer la awm lo ta sela, horticulture Department in hei hian mamawh a ni tih vel estimate lo siamtu kha heta eng nge ni tender lo kotu ang tur chi an buaitsaih dan tur maw BOQ tih vel lo lo chawk chhuaktu tur kha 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 consultant consultant hna ni awm tak a nia. Chu chu state dangah pawn kalpui State danga an tih dan ni ta ni. Chu chu Mizoram kan special na ka ti leh thin a. Special. State danga an tih ngai loh hi kan ti leh thin ta ni. Khang kha state danga an tih dan chu ni ta a. Chuan PWD ah chuanin restricted tender reng reng CM approval a ngai ni kan ti leh ta. Turaw state danga an ti ngai lo reng reng. Mahse kha kha CM approval a ngai ni kan tih kha chu tha tur deuh kha nia mahse a tha leh chiah bawk si lo va, a tha lo zawk. CM televin Finance Minister te ti sela. Finance Minister. Finance a chang tho a tuna kan siam hi chuan. Restricted tender kha a awm sa a tih dan tur awm sa dan awm nga approval tih chhuah leh hran paha ngai lo. Chumi level ah tina nuai sawmna chinah chuan E level ah nuai za chungah Restricted tender chu a tih dan awm vek a approve theitu tur chu government an ni mai maw. Government an ni secretary level chu. CM CM khan a hman loh kha tiang zel. Chuvangin Pu Lalduhma khan a pawisa hi a kal sual ang tih a hlau lutuk a. Finance a enkawl bawk sia chuvangin CM approval lak ngai ni Mahse a approve a kha enge kan hria a a nawi leh tho sia chuvang chuanin kha kha chu Khalai kha chu sawi thui lo ila sawi thui lo ila keimah tak phei chu Pu Duhawma kap tu ber ka nia dawt sawi level sang CM maw kan tia tuna fact of the matter hi chu kan fact of the matter nia tuna pawh ka sawi a an minister thenkhat te bulah pawh ka sawi tawh a in pu hi kan pu hi I election campaign lai maw la ti tlat a, i dawt sawi ngai tawh lo ania, CM a ni tawh ania lo hrilh teh u tia. CM CM a la ni lo maw hi ti thin deuh ni ka hria maw. Dan dan kan siam bel a nih chuan a hma aia tha tur ang kha kan tih dan chuan heti chuan dan awm sa tih chhiatna zawk a nia. Tin danah khan danah khan tumah thlei bik a nei tur a ni lo. Tur a nei lo. Dan kan siam reng reng chuan natural justice a tel ngei ngei tur a ni tih kha a ni ta a ni. Tin kan dan siamin constitution a kal thei lo maw. State Act pawh ni se, Central Act pawh ni se. Chuta kan sawi lai takah chu empanel tih leh register contractor hi kan sawi ta lo la, sawi kai lawk ila. Empanel chu i sawi angin project lo sawi chhuak tu tur a ni ta. A thawk tu tur kha PWD kan nei ta a ni, Works Department. PHE ah te pawh hian tin a PHE te chu civil te an ni ve ta tho a. Engemaw chen chu dik turah Works Department kan tih bik hian awm ta a. Electrical, electrical te Enge PHE te pawn lo ni ta ni engineer rual department khan awm ta. Mahse agriculture, horticulture, rural development, school education tih vel anga PWD kan neih reng hmang lova empanel an siam a, chu empanel chuan a project siam kha lo hna chauh sela chu la hriat thiam awm a. Tuna kan sawi enge kha education department kha. Aw aw Samagra. Samagra ho ah phei chuan chu kan han sawi chu PWD register contractor zawk khan a dil thei lo an ti le nia. Eng nge chu chu awmzia ni ta? Awmzia chu awmzia chu eng dang a ni lo a, technical, legal leh technical consideration awm miah lo va, ei ruk hnung tak inhliahpui awl tin a ni. Awmzia chu tuna empanel a awm ho hi en ta ila, contractor te pawh empanel an va awm tho mai thei. An va awm leh tho chu an en lo ve tho va. Pu Robert Romawia NECS te pawh hi consultancy firm a ni, empanel an nia. Kamrula pawh ni tho. Ni ta a ni. KR Construction in En lovin a nei ta a ni. Empanel farm chuan kam lova chhangte tiin first class contractor a ni bawk. An ni kawp deuh tho leh nghal a maw thung chu. A hrat ho kha chu. Khang kha chu ok fine. Chuvang chuan a solution an zawn an zawn a kha mi an lo fing leh zel a. Empanel ah an va in register ve leh tho a. Chuvangin ka tia empanel chuan a hnathawh phal lo sela. Chuan Kamrula emaw NECS pawh chuan hnathawh ve duh chuan Empanel a in register chuan project report a siam ang, DPR a siam ang. Chuan DPR a siam kha approve thleng pawn duh leh lo nawr rawh se. Delhi a kal te pawh kan officer te kal reng a harsa. Anmahni an mi leh sa in tir anga chutah zuk biak kheuh kheuh kha maw a awlsam vek zawk thei ta ni. Chuan empanel an awm anga an thawk lo anga project an sawi chhuak thung ang. NECS chuan empanel a nia kha lamah kal bawk anga chuan NECS kha contractor a nih bawk chuan a thawk leh mai dawn a ni ta ni. Chu chu ni ta, tuna kan sawi zawng zawngah khan Pu Ruatana a lo tlang au pui thin maw? A lo tlang au pui thin system dik lo ti lai kha a chhuak ta a ni. Vawinia kan sawi tum hi a rei deuh maithei kan tui hlut a thinin a, keini chu kan inman tawh avangin chuan a tawp lampang kan thleng ang a. Tunah hian i vei pakhat a system dik lo tih lai te, tin enge ni hei tunah chuan mahni lawk khan mipuite min hriatpui tur, entute min hriatpui tur chu Keini thianza ho hian Kanghmun maw? Umm, Kanghmun maw? Kanghmun, PHE hnuaia Watsan Division a JJM hnuaia an hmalakna kan zuk en kha han sawi leh lawk teh kha ka hmalak pawi teh kha. Nia khamia kan zu kal kha rin aina thak ang reng khawp mai a. Nang phei chuan kha aw eng emaw Tawi te te. Tawi te te in i chuan chhuah kha a video te maw khang te pawh kha Tih te hial pawh min rawn phone a ni. Keini pawn kha a detail chu kan la lak khat tho maw an tih kha. A response kha a tha ang reng khawp mai a maw? Tha awm zir department atangin. A department lam atangin aw an rawn tia chuti kha ti khawilai nge an tia an ni pawn hetah Aizawl atang te chuan a chhan chu min rawn be tu te kha tlem a high level deuh an ni ta a aw hetah JE te SDO te EE te tih kha a kip a kawiin an zu hre bik lo a ni khang kha technical mi ka nih vangin A DPR nen maw helai hian a takin an ti em? An tui lakna te an in haw tir kar kar vel e kut. Khang te kha kan tia a nih hi a han tia chuan kan lo en lo leh ang kha mi cluster a pasarih pek turah maw pali te pathum chauh an pe a pakhat kha chu an la pek lo a nih kha kha pawh kha kan tih lai khanin Quarter kha an lo luah lo aniang maw? An luah lo a ni tih kha chuan hre chiah bik lo va, chuvang a pek lo aniang kha chu kan pe leh vek ang an ti ta a ni. Chu kal lo ta ila peng em ka hre lo va, kha khan pek leh pek lo tur chu kan han thlir ang a, a en lo va, entina kha thil dang ang te pawh kha kan lo in check ang tikhanin Keini chuan kan duh a chu tui supply a ni mai a. Anmahni khua sawi dan phei kha chuan tuna project neih hma aiin project neih hnuah tui kan hmeng hma ruh zawk an ti a ni lo mi? Aw, kha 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 an sawi ber a nia. Keini pawn tui dawng tha se tih kha kan duh ber a ni mai. Maw thil phal tawh a nia. Department ah tute maw huat bik emaw tu tu ministry tina tuna mi phei chu a sawi kha mnf mnf ho hun lai tih a nia. Hun lai nia aw. Thil kal tawh kha chu siam that theih loh kha chu Zuin tih mual pho vak a kha tul a awm lo va. Chuan hei hi hetiang hi la ni a, chuan an tui supply hi a hma aia tlem te an ti a, a tih that theih dan a awm em tih a kha kan duh ber chu ni ta. Maw? Hlawkna kan nei lo. Hlawkna kan nei lo. Mi huat mi huat hlawk chauhin kan kal. Chuvang chuan solar a nih avang khan solar kha chuanin chhunah chauh a pump thei si a. Chu chu hei helai velah hi hetiang hi DPR a awm hi hetiang hianin hetiang chiah hi a lo ni lova kan tih te pawh kha pawisa saving te pawh a lo la awm pawh a ni maithei a. Eng emaw electric pump te pawh hi zan lamah te pawh tui kha pump chhoh belh sela tui kha a tam tho leh maw? Han la kim sela. Tuna tuna i sawi awmzia chu kan PHE thian te ho pawn kan zu kal khan mahni tih mualpho tum vang a ni lova, thil tha zawk a kal theih nan tiin kan zu kal ve a. An ni pawn changkang takin positive deuhin min lo dawngsawng. Dawngsawng aw. Lawmawm lutuk. Chuta Pu Ruata sawi kan sawi kai la duk chu hetia Mizoram sorkar kum thum lek ka thawk kei chu mumal ka hre vak lo a. Mahse Mizoram sorkar ka sawi nasa chu kan thiante officer te deuh leh lian deuh thleng hian Mizo te hi kan la Up kan hnam a lo upa lo va. Sangha 72 UT kan nei ve awr a, kum sawma vel awr chauh Mizoram tih chu kan nei ta a ni. Tah chuan kan officer tam ber hi eiruk addict tak tak hi an awm lo ka ti a ni. Hei a thil hmuh reh reh eiruk tumna ringawt a en hi chu eiruk addict maw? Eiruk addict tak tak hi chu za a sawm pawh a ni lo ang. Marawh chu mi thenkhat chuan a kan ei loh pawn midang ei dawn tho a tia ti mai mai an ni ta a ni. Chuvan a system kha kal dik a, minister te an inrawlh lo a, politician te inrawlh lo chuan kan officer rual hian MCS an ni emaw, I nge ni MFAS an ni emaw tu pawh ni rawh se, engineer tu pawh, doctor pawh thil tha tih hi an pe a ni. Chumi chu ti thei lo a inngai lo, ti thei a inngai a. Amaherawhchu chu tu tuna ti rei sawi ang khan thil dik deuh hlek a an ti a transfer an hlawh dawn chuan Sawtah khawi a maw chhim a maw khitah a maw khawi thingtlang deuh awm dai chuan ngawih mai mai a, a ka pu tha lawm kan ti dawn nia tih lo tih zel a Aizawl awm khan duh thin ta ni. Chu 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 an ni ta a majority chu an ni mai thei a mahse tuna thangtharah hian engineer a ni maw MCS a ni maw maw chu ka Kan a bik takin engineer thangthar ho hi khatiang ni lo. Sincere deuh. Sincere deuh deuh hi maw tha tak khatiang pawh hlau lo, transfer pawh hlau miah lo, a nih te tur ang ni hi an awm tlat a, chu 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 kan up bet ang tih ka hlauh ber a nia maw zawk a, khang kha an rawn an rawn kal chhoh a ngai ta a ni. Chu Pu Ruata sawi chuan ni chuan chiang lo kum 34 Mizoram sorkar a thawk a, kei chuan heti a ralkhat hmuh hi ni mai a, ka len zuai zuai atang ka hmuh. Tuna duhawm ta em em a chu kan ram hruaitute hian hma an sawn thut lo a nih pawn ram hruaitute hmanrua officer hote chu an piang thar tawh pakhat. An awm an ni tlat. Chuvangin Zoram thawk kher lo pawh thalai hna hmu lo pawh an an ni dawn tho a hna hmuh ah pawh maw. Chuvangin kan thalaite keini chuan kan dem lo va, kan thalaite lakah in beiseina sang tak kan nei a, Zoram khawvar kan tih Zoram thar maw Zoram khawvar keini Zoram khawvar best deuh kan nia Zoram khawvar kha a thleng chho ti tih a marawh chu Zoram khawvar lo thleng tu ti tlai tu leh ti harsa tu kha vawinia kan politician te thuneihna nei chang tu te an eng tih kan hlau a ni tawh chuvangin ka tia ka sawi fo thin a sorkar hna emaw politician emaw kan nia kan hausak chuan kan dik lo mahni bawk a inhnial a Pu Hriat. I sawi ngawt a, sorkar hna hi a hausak ve theih tho nen tia. Sorkar hna reng reng chu EE a ni emaw, Chief Engineer a ni emaw, Engineering Chief emaw pawh ni rawh se, Chief Secretary pawh ni rawh se, hausakna turin sorkarin hlawh a siam lo. Nun ve tawk tawkna tur chuan an siam. Chuvangin in Mizoramah chuan income tax kan pek loh avangin eiruk an pawi ti lova, an huai a. An eiruk kha an la insawhpui ngam a. Vairamah chuan eiruk an eiru ve tho. Mahse an sawh ngam ta lo a ni. Chuan Chief Secretary ni emaw, Chief Engineer ni emaw in than sa ngam lo a, motor than nei ngam lo a ni. Keini erawh chu income tax kan pek lo a, tribal rilru takin kan thil ei ru kan in show off a. Amah chu vawiina kan sawi pawimawh em em thalai te bik takin kum samngawn hnuai lampang te service hnangah te kan sawi duh chu he ram leh hnam hi an kut a innghat. Vawiina ngaihtuahna zawng zawnga hi kan ngaihtuahna zawng zawnga kha UT hangover kha te kei chuan UT hun laia pawisa an zuk sawi chhuak a duh duh hmang kha a ni tawh lo. Tunah chuan monitoring kan tih te utilization certificate submit te pawh hi boruak a ti thei tawh lo ni. Khutah an digitalize vek tawh ta a ni. Entirnan Serchhip mata Irrigation channel, irrigation canal a kha kem sawm kan lai tawh tih sela khawnge coordinates coordinates an tia Sasi Bhavan a an assistant khan no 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 hi kem sawm lo 3 kilometer chaw la ni hi ti mai ni chuvangin i eiruk tum lo law law tin hausak duh chuan sum dawn tur ka tia Kuva tat pawh tu leh tawlh ve sela, drugs te pawh tawlh sela, an te chu a thai ka tihna ni lovin hausak hrim hrim ngaina chuan hausak dan ngaihtuah ngai. Tin hausa tur hian BE, MBBS nih ngai lo a, MCS nih pawh ngai lo va, hausa tur chuan pawl thum pawisa a chhiar thiam chuan tawk a ni mai. Chuvangin hausak hrim hrim a kha kan ngaisang a nih chuan khami line ah kal tur a ni ta. Sawrkhar hna kan thawh tawh maw? Political party ah lut a mla maw kan nih tawh chuan missionary thinlungin ram hmangaihna nen kan hlawh bak kan beisei thiang lo ka ti a ni. A dik ka lam chu chu a. Chumi chu tunah hian keini ho thianza ho te leh keimahni ang bawk ka lo sawm duhna chu mipui min lo ngaithla tu te hnenah pawh khawtinah kulh pawn monitoring ang kha lo awm ula maw nangmahniin idea nei vak lo nih pawn keimahni kan phone number a awm vek tawh in hre vek tawh tlangpui a min rawn be pawp ula theih tawkin Buaipui chu kan eng lo a, Pu Ruata pensioner a nia, keipawh pensioner ka nia, an hmingin advocate ka ti mai, ka ni ve mai mai a, advocate hi ka fawr lutuk lo a ka sawi tum ang khan ka inngahna ber a ni lo va, chuvangin kan ram leh hnam hi i chhe khawp khawp a siam tha thei lo khawp khawp a chhial a ni lo va, tin beidawng tur khawp khawpin tumah siam that kan la tum lo. Chuvangin kulhpawn monitoring hi keini ho lo pawh Siaha ah Lawngtlai ah khawi khuaah pawh awm thei, chu chu lo awm ula kan duh a ni. Chumi a nih chuan hmanni ah pawh kha Pu Lalthara te unauin a Love Foundation an sawi a, an VCP ho thusawi kha changkang lutuk. Chu chu nia a changkang e, hei Mizoram chu entir nan kan duh emaw duh lo emaw Act East Policy hian min rawn nuai tawh dawn a ni. Kumin hianin rel khu a rawn thlenna rinawm a tawh. Aw chuan hemi highway pawh hi an peih hmel a, Zawlcha chhuah saw lam pawh. Kan governor in nimin ah khan BRO leh NHIDC ko khan what is your problem? Chu chu lawm. Ngatinge kan tlang thui thei lo ti mai ni. Chuvang chuan Gateway of North East kan ni dawn hrim hrim ta tah khanin kan lo in lak fit loh chuan ti mai ang maw a fuh dawn lo tlat a. Nuam ti deuhin kan ral dawn. Nuam ti deuhin kan ral dawn hi ka ti thin a. Boral tur nge ding chhuak tur tih kha Enge cross road ah kan awm mek a maw? Chuvangin vawinia kan sawi duh chu mi tam tak pawh keimahni ho hi chu pawp chup chunah pawh mi pakhatin kan titi hma lawk khan mi rawn text a, Pu Hriat tunlai chu market ah i ret a sang leh deuh tawh a ti. Chuan hei hi intih lar a tha tak a ni dawn ni aw ti chho ni. Ngaw rawh buaia enge kan lar kan lar chuan enge kan ti ang ka ti. Aw mla MP te pawh i tui ni lo mi ti a. Tunah hian ka sawi chu mla MP nih tum te ho pawn tuna politician ni mek te Ni lo la tum te pawn kan hriat tur chu idea ka nei kan ram leh hnam tan hian hei hian ti ngai lo hei tih ka duh ve tia thil tih theih dinhmuna kan ding duh a nih loh chuan tawngpawngin pawisa ka ngah nuai zan in zathum ka seng thei tih avangin mla MP nih lo tum tawh teh suh u khai ka ti a ni. Hrethiam em? Chuvangin min missionary thinlunga pu a hmangaihna tak tak nena hlohlep ah a chhiar thei a nih loh chuan Hausak tum nan sawrkar hnathawk te politics politician nih te tum lo ngam ang u ka ti a ni. Chuan keini te pawh kan han ti chho kan ti chho ang a tiraw? Kan sawi fo angin mi mi chi hrang hrang ngaihdan hrang hrang intelligence level hrang hrang vote tlin nih hi har lutuk a ni aw. Keini te chu engineer kan nia UPSC emaw Mizoram MPSC emaw exam a tlin mai ni tiraw? Thiam avanga tlin ni ta. Politics ah chuan thiam avang ni lovin popular vote avang a tling a ni ta. Chuvang kha kha a risk a risk ngam awm lo ka pawn ka ning ti tih mahni pawh mi pakhat in min zawt a Pu Hriat i ti leng em a ti a. Exam system a nih hunah kan bei dawn nia ka ti. Chuna tuna ka sawi duh chu kan conclude dawn hnai tawng a kan sawi duh chu kan ram leh hnam hi a har thei. 12 lakh population chauh kan ni. Mahni ka zir chiang a Cachar district ringawt khu 20 lakh vel an lo nia. Kini an lo tam daih lo nia. Pu Lalduama Chief Minister hi Cachar a nge kan ti ang District Parishad maw chu an hotu pa nen khuan an enkawl a in zat a zat lo zawk kan lo zat lo zawk kha lo nia. Chuvangin rethei turin kan tlem lutuk a, kan bright ropui sia, ram leh hnam kan hmangaih a, Pathian kan Pathian kan hre vak lo ni pawn Pathian min hria a. He ram hi hruai chhuah duh Pathian ni maw? Chuvangin tuna kan thil tihna hi kan kal zel dawn a tiraw? Min min sawisel e, sawisel lo e kan kher vak dawn lo va. Tuna i chian em em contract hna bawkah i lut leh a, a tawp a tawp ah chuan contract tur nih i tum ta a. Hetiang khawp hian dedicated team kan awm a ngai a. Za za in kan tui pha lo a nih pawn za sumnga pakhat tal chuan kan tuihna kan hmalakna mi hriatthiampui turin kan duh a. Chu chu Mizo mipui hnena kan request zawk a chu chu min khawngaih takin min hrechiang rawh u. Mimal takin Pu Ruata hriat a chhangte lian hminga belh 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 tlak lutuk kan ni lo. A ngel thla nei rawn tla kan ni lo. Maw? Thil dik lo tam tak kan nei. Amaherawhchu chu ram leh hnam han hmangaih chu nang leh keiniin kan hmangaih lovin Meitei ho nge Baga ho in min hmangaih sak dawn ni. Tiraw? Chuvangin vawinia hian kan tih tih chho chu kan tui a, a rei chho phian mai thei mipui ten lo ning mai thei a. Mahse kan sawi duh chu Pu Ruata nena kan thian duhna kan vei ka rawn ti lang a, kulhpawn monitoring in eng en tum? Politics kan tih ah hian ka sawi fo chu party politics ni lovin zpm kan do a tih lampang ni lovin chunah pawh i sawi ni chin a sawi zawk kha zpm hi awm tha sela. Ngaihtuahna thar nei se la. Kum li hun an la nei hi. Kum li hun an la nei a. Chu chu lawm, chu chu lawm ka uipui deuh a maw. Hmang tangkai se la, zpm ho pawn min hmang tangkai thei ni chu. Thei thei teh reng e. Party kan awm miau lo vangin. Chu vangin ruling party zawng zawng kan support vek a. Nakinah an. Zpm an tih theih tawh lo chu tunge ti tawh ang. Aw chu chu. Congress khan. Aw tunah pawh hian tunah pawh hian. Party thar han dinna chi ni tawh bawk si la. Tunah pawh hian a lan danin zpm kha kan beisei nan la ni reng a. Aw Tunah duh ang. USA pawh kum li dan a inthlang chauh a nia. Nia. Kum li dan chhung kum khat na chu introduction oh introduction a ngai la acclimatization probationer mo probation an ni period an ni ta kum li dang an la nei a chu vangin kan zpm hruaitu te leh party a bik takin party an minister te mla te nawr buaitu te ho khan khalai hmannia nimin piah lawka VC ho thusawi ang khan kan ram leh hnam hmasawnna hi grassroot level a innghat a ni. Tunah pawh kan sawi kan sawi kan ram hruaitu te chuan thil tha te an duh maithei mahse ka pu chutia nen chuan kan lo buai ve tawh a, inthlan lai khan kan ti ve tawh hemi min tihsak loh chuan kan bang a ni mai, kan sil kan thei lut a ni mai tia kan nawr chuan kan ram hruaitu te khan tlin ve leh an duh dawn si ni. Chuvangin an lo ti leh thin ta. Chuvangin ram hruaitu te khan that tumna nei mah thin sela kha that tumna kha Tlin loh pawh huam a that tumna a la nih hlawm thin si lo vangin mipui lamin tha lo thei lovin i siam hlauh ila, tha thei lo ni lovin tha lo thei lovin siam hlauh ila aw nawr ila, nawr ila ka pu hei chu ngai lo, keini kan ti lo, keini chu zpm kan nia, mnf leh Congress ang kan ni lo, keini chuan a hranpa duhsak kan ngai lo tih tur a ni ta a ni. Chu chu zpm te hi a vawikhat ruling ngan la nia, first timer an nia, chuan first timer kha Congress vawi nga ruling tawh, mnf vawi thum ruling tawh te aia corruption lama an thuk chuan a pawi dawn em a, chuvangin an la tih ve ngai lo thil a nia, lo sim hma teh u, lo addict hman suh kan ti a ni chu tiraw, chuvangin kan thil tum zawng zawng hi Kum li lo kal leh turah hian khi tak an awm thei. A thei chance a awm a. An chen chen an lal tawh mai ang maw? Tin tuna kan Governor rawn kal thar hi. Okay. He pa hi General a ni, sipai Army Chief a nih mai bakah Politician a nia, donor minister te pawh a ni tawh a nia. A awm mai mai dawn lo, arbawm a tah mai mai dawn lo tih chiang a. Kan Chief Minister rual leh Cabinet te ai hian kan active dawn. Chu zpm a ngei vang pawh a ni chuang lo vang. Mizo te hi kan hming chhe thang tawh a, chu tunah pawh engtiangah PMGYS kawng laih tih che vel pawh kan chhe vek. Tin, a tha mai ang tih ngaihdan kan nei a. UC theiluh lamah kan hmanhmawh lo va, project theiluh chi chu kan hmanhmawh an ti. Kan ti tha lutuk an ti project theiluh ah chuan mahlo chu utilization certificate theiluh kan muang thin ta a ni. Chuvangin tuna kan governor ke chu rinna sang tak ka nghat a, Act East policy hi tih tlang pawp pawp an tum a. Central khuan Mizo fatena inzawmkhawmna kan tih kan sawi fo hi Mizoram sorkar hmalakna ni lovin anni khuan Arakan Army, Chin National Army, NUG tih zawng zawng line up in helai phei hi Nakinah kan sawi fo thin Republic of Mizoram turin Republic of Mizoram turin an ti lo. Mahse an ni chuan hre lo. Mahse Pathian in hma lak tir a ni ka ti a ni. Tirtu. Aw chuvangin a chinai sawi ang chiah khan vawinia politician thil ti thei a awm te. Politics khelh rawn khelh tum te pawn kan ngaihtuahna Pathian kan ram leh hnam kei ngai ta a ni. Kei kan ti hmasak chuan Pathian a thim a, ram leh hnam a thim ta a ni. Chuan vawinia kan sawi hnem ta viau. Chu bak zawng zawngah chuan i duh duh han sawi ve thin leh tel a tawp nan ka sawi zawm tawh lo anga tikhan in lo ngaihtuah zawm ve tan ka duh a, keini thianza ho hian enge kan duh? Kei pawh pensioner ka nia, min hriatpui tur chu voluntary in ka pension a, kum sarih ka pension a, mahse vanneithlak takin full pension ka hmu tho maw? Pension tho ka nia, chu chu mi zingah ka sawi duh lo vawiin chuan ka sawi anga, ngatinge Pu Hriata eng thawl em em pawn tih chuan nuai nuai chuang. Tunah titi mai mai emaw Facebook mai kan nei reng tawh ke nang pawh i nei reng a, chuvangin keinin hausak hran pa kan duh lo. Hausak duh ho chu sorkar hna emaw politics ah luh loh tur, sumdawn mai tur. Chumi karah chuan kan la dam ve ṭek ṭek lai hian nakinah vanram ah emaw Pathian hma emaw Pathian rawngbawl kan ti mahni mipuite Mahni mihring puite rawngbawl a nih si chuan khi lama bank account vanram lama bank account tih chhah nan tawh tuna kan next 10 years vel kan la active ve thei hun lai hman kan duh ni. Chu chu kan duhna chhan dik tak nia min hriat thiam pui ula a bak chu induh duhin an lo sawi thei tawh. Min la hmusit zawm thei. Hmusit zawm ka pawi lo a ting hmani pawn ka sawi a kan hmusit te hi keini aiin a hniam tihna a ni chuang lo. Mi kan nuihzat hian keini aiin hniam tihna a ni chuang lo. Tawh Chuvang kan kal chho mep mep anga min sawisel te pawh hetah party worker mai ni lovin eiruk kan do va, thil tha kan duh a, chumi duh lova eiru duh a, thil tha pawh duh lova mahni pumpuiin ngawt ngaihtuah ho chuan min haw rawh se. Min hawtute changkang rawh se. Chief Minister, Chief Engineer, Director pawh ni fur rawh se pawi miah lo. Mahse chu mirethei te min haw lo se lo. Tawh mirethei te ai ding. Pachhiat te ai ding tur kan ni. Development a nia maw dan leh dun ah. Nia chuan Pu Jordan a last time han sawi rawh le. Han sawi han sawi bel vak tur pal ka hre lo a. Mahse hei kei chu PWD a thawk thin ka ni ta a. PMJSY hi ka bel ang reng em em a. PMJSY chu a detail han sawi chi chi pawh a ni lo va. 2000 kum atang tawh khanin an launch tawh a, ni 25 December 2000 kumah Vajpayee-a birthday maw? Khata a tum ber chu to connect to connect each and every village maw by all weather road, black top maw a fur a tha la kal theiin. India khua zawng zawng. Mizoram aw India zawng zawng. Thingtlang khua mihring enge tlang ramah chuan mihring 250 awmna chin a ni phawt a ni maw? Population aw a kha a rang thei ang berin a tlawh tur a ni. Chuan a thawk chak chak pawisa an rawn pe chak a, 100% funding a ni. Scheme a tha lutuk mahse lai kan lo implement nawi a, kha chu a tih that hlei theih tawh loh. Tunah hian Pu Zoraman, Pu Zoramthang contractor 10,000, 10,000 kan mamawng. 10,000 chuang kan mamawng tih kha nia. Nuai khat te te in contractor kha in pe tai la, a a sawi dik alawm. A sawi dik si alawm tawh. Aw, mahse centre khanin nuai za ai te in contract i in pe tur a ni lo an rawn ti ta a. Buai ta nak a. A buai ta nak a. Thanga hnenah nuai za in an pe a, a thawktu tak tak kha chu mi za deuh thaw khan an thawk ve leh ta. Party mi leh sa in. Tikhan kan sawp chhia kha chu Nia ka ziak hnem tawh a a ni lo a, scheme kha tha a ni, kha kha ring lo mi tena scheme an rawn siam a ni. Chu chu PWD zawk ka hre chiang ta lutuk ta tikhan tunah phei chuan upgradation an tia PMJSY three a awm tawh a, tah khan eng nge ni double lane deuh tho maw tunah hian a rawn awm tawh a, Tripura kha keini aia tha lo an ni ta a ni kha chuan keini ai kawng nei tha lo 2000 chho vel kha chuan mahse ani chuan Dik deuha an ti avang khan tunah khawn keini aiin kawng an nei tha vek tawh zawk ta maw? Awmzia chu ring lo tu ten project min rawn min rawn siam sak kha keini ringtu te ringtu Pathian ringtu te khan kan hahpui kan kan hahpui kan zo lo kan chet nawi kha a la ngai nia nge mahse khati lamah khan PWD chauh pawh a ni lo center hian scheme a lo nei tha khawp mai a JJM te kha kan sawi kha maw? Thingtlang in tina hi free in tui connection an nei tur a ni. Free water connection. Free water connection. Free gas connection. Electric gas maw kha i buaipui UDNP a Oh, housing for all. all te kha a tha lutuk a. Hemi issue pawh kan la buaipui dawn nia. Kha aia tha a keinin ring lo tu te kan tih zawk in an rawn scheme siam a kha ai tha keinin lo implement tur maw thei tur awm a Pathian nung. bia maw ringtute tan Kem sawm laih tur pawisa rawn pek ang 12, 13 te lo laih zawk ila. Kan ni zawk ah khan kha kha kan implementation kan la nawi ta tlat mai ni. Khami kan nawi a kha enge ni chung lam remruat pawh nia nge tih te chang chuan ka nei rum rum zawk ta. Kan lo tunah hian lo ti tha ta hle ta ila economy kal li ten lo tha viau ta ila kan chhiat phah thei leh tlat mai a bawk a Pathian awm lo te kha kan ti vel anga maw kan chapo vel anga. Chhe lutuk si lo tha lutuk si lo min ti a mahse tunah hi chuan hei Look Act East Policy a rawn puitling tawh dawn si a, by hook or crook in tah hian a rawn kal zut zut tawh mai dawn ni. Hmasawnna kha rel rawn kal anga chutah kawngpui in min pal tlang dawn ta a. Tah khanin hetia kan lo thlir ringawt hi chuan min chim inchim ralna tha tak kha ni dawn. Chuvang chuan tunah tak hian kan harh a ngai ta. Tunah hian awmzia chu i ka sawi fo thin chu Delhi tlang atang khuan Vailal ho khuan Mizoram hi helaia kan pu te Kohhran upa CM te maw Minister rual te ai khian min rawn hmangaih sak tlat. Kha kha a chhan chu a zahthlak. An mahni khuanin kan zawn ni ten an lo sawi lawk a kha helai keimahni ai hian an ring zawk emaw tih mai tur hian a hlawhtlin lo hian hlau zawk emaw tih aw a hlawhtlin lo hlau zawk emaw tih tur hian Modi a phei chuan tikhan a ti tluk tluk mai maw Minister te rawn tir a en lo a keini hian kha lampang kha kan lo ngaihsak lo chu zawk tlut a. Pathian Pathian chuan a duh duh hmang a hmang tangkai thei sia maw. A rawn hmang tangkai zawk dawn te pawh ania nge thinah maw. A rei thawk khat a nakinah remchang ka vei khat chauh ni lo kan la inkawm chho zel anga keini thian zawng ho in a kan tum Kulhpawn monitoring kan tum ber chu mi awareness pek a, awareness an nei a, thil chinchang an hria, system dik an lo hriat chuan empowerment a ni nghal a, anmahni khan chak nghal a, mahni pawh kang hmunah kan zuk kal a, kang hmung tha lai ho chuan DPR te an lo nei ve thlap ang. DPR ang chi sawrkar hmalakna ang chi te kha VC level emaw NGO level te an lo nei ve thin sela a dil chhuah theih vek a, chu chu khawtinah khan a hei hi an ti ve a mahse ni leh si lo a tih kha I vui ral mai mai lovin a document a awm a, RTI in a dil thei a, tiraw? Department thenkhatah phei chuan website ah download thei a. Chung zawng zawng te chu tho pui turin kan sawm vek cheu a, pawisa awm lo va, phurna lo chu awm lo va. Chuan kan han kal chho zel anga kan ina kan tum ber chu kan ramah hian i dawthei, dawheh, Sum leh pai a chilh hausa ringawtin hruai lovin ram leh hnam hmangaih Kristian ram kan nih angin kan politician te kan officer chuan tha thawk a dah kan ngai a, officer bureaucrats ve ve kan nih vang pawn maithei a ni lo maithei a an tha. Marawh chu a thawktu heta a lu minister rual khan eirukpui atan thawh minister in an thawhpui thei an tih hi Mizo tawng chuan eirukpui theih a la nia. Chuvangin thawhpui theih kha as per rule Dan ang a nih loh chuan thawhpui theih a ngai lo. As per rule a nih chuan thawhpui theih loh nei loh tur. Enge ni mnf e, Congress e, zpm e as per rule chuan an thawk ho vek thei tur a ni tih kha kan sawi duh a. Chuvangin min lo ngaithla a, min lo tuipui avangin kan lawm a, tin kan chho zel ang a, keini chu party kan ni lo a, nih tum kan nei lo a, kan nih tum engineer kan ni ve ve a, kan nih tum kan ni tawh a, pension hlawh tha tak nei ve ve kan nia, chhungkaw Pathianin malsawmna min pe a, ni pawh hei awmaiin tha tak tak te nei a, vanram a chhawm theih loh tur, a hran pa han buaipui vak tur kan ni tawh lo va, kei hi kum 60 ka ni ve tep a, Pu Ruala chu ni tawh a, kum 60 something tlem a ni nga, chuan kan han kal chho zel anga kan tuma chu i Mizoram hi Ram hmangaitu tak tak lo chuan politics pawh hi khel suh se ka ti a nih chu. Mla hlawh an hria a, mla facilities an hria a, chu bak ei ruk tur hisapin khawngaihin mla rawn ni tum lo ang u. Mizoram leh hnam tan idea tha tak kan ba reng, ba reng tih tlemna emaw intodelna emaw kan hriat chuan thu dang ni rawh se. Chuti a nih loh chuan kan ram hi kan nawi ral dawn a ni. Pathian zawn chhuah ram kan tih te khan awmzia nei dawn lo a, chuvangin Mizo Kristian, Indian Tribal kan nih kan hmang tangkai anga, kan kal zel anga kan thawk ho theih tur a kan ngai vek a, Mizo takin Kristian takin in tan kan awm ve a, Pathian ring chungin he ram leh hnam hi a harh dawn a, kan ram leh hnam siam tha thur kawp khawp hian tumah beidawng khawpin kan la bei lo tih hi by heart ila thawk ho ila maw? Party kha chu, party leh kohhran hi chu mihring thil a ngai ve. Party kha chu ngai a, mahse a party pawh ngai a. Kha khan thupui loh tur. Baptist ania kei press ka nia, kei phei chu changin salvation ka nia chang ka press. A party a awm te kha chu party a lo ruh sak a, mahse. A mi nawlpui awm ve lo a hi party tan la va ruh kha nei Ngai lo, ngai lo a. Tin party chu ka sawi thin a, election atan chauh ni a. Ni e. Election a party pawimawh na chhan chu party base a kan in vote thin vang a ni. Tah pawh chuan party ho khan candidate rawn set select uluk mai rawh se. Ni mai rawh se. An mahni party a hausa leh thil ti thei president laka tla tlum ni lovin in pe ho kha rawn thlang sela. A party zawng zawngin candidate tha ber ber, integrity nei tha ber ber, ramhnuai ber ber an thlan chuan Chung zinga tha lo ber pawh chu thlang ila tha tawh an tawh hrim hrim. Chuvangin party a tui ringawt party a tawp kha ni tur a ni lo a, ram leh hnam a nia. Chutiang chiah chuan Kohhran a tawp lovin kei pawh Press, Salvation ni mai mai, ani pawh Baptist a nia. Baptist a nih loh chuan tiang chi te entir nan tunah chuan an sawi an sawi Mizoramah ani chu UPC a nia ti mai ni. Politics ah pawh ani chu Baptist a nia ti mai. Kha kha i theihnghilh ang u, Mizo Christian ni tawk tih kha an sawi duh a. Min ngaithlatute hnenah lawmthu kan sawi a, hun dangah hei MK ho hian kan la nei leh nga maw tur MK chho anga kan tum ber chu awareness pek chutah empowerment chutah chuan keini chuan kan duh duhin entirnan khawchhakah te khawthlangah te pawh kan zin ve chak tawh Mizoram leh hnam ngaihtuah lovin khawvel zau zawkah kan en ve chak a beer in chungin maw kan type ve chak alawm tih kha kan sawi duh a ni. Chuvangin Pathian ropui ber sela Mizoram leh hnam a ding chhuak dawn, Zoram khua var dawn tih kha kan ngaihdan a nia. Veinia kan thianpa Lenhminga an chhungkua lamah programme an lo nei lawk avang a rawn kal thei lo a. Lenhminga pawh awm sela sawi tur an ngah dawn nen a, mahse engpawh ni sela Pathian ropui nan aw engkim ni rawh se kan lawm e.